Sorkar kha tukverhah khanin a pal rawn hung sak turin a duh nge maw ni? Engtin nge sorkar hian hma a la tha tawk kan tih thei ang? He dan hi engtin nge in bawh zui le aw kan va ti dek dek a, chutiang kan va hre ngai lo ve, min lo ti nih chu maw le? Ku tha lo leh luak a leng chup ta sup sup mai ni. A vei zingah han intel ve mi hello maw? A sawi tawh zawng zawng a la thin ur ber lo. Tunah Pachhunga University College atangin mover lam kan sawm anga Lalduhawma Pu Speaker, ka lawm e. Mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma la tha tawk a ni tih ka rawn dinpui dawn a. Kan thupui hian kil tin kil tang a fai vek tawh e a ti lova, a fai theih nan faina kawngah sorkarin hma a lak that tawk zia rawn tarlang mai a ni. Chung an hmalakna chi hrang hrang te chu han thlir chhin ila, sorkarin mipuite hnena tui thianghlim a pek theihna turin sum tam tak sengin project chi hrang hrang a kalpui a. Chung a hmalakna hrang hrang zinga pakhat chu NESIDS OTRI hnuaia a hmalakna hi Alternate Gravity Water Supply Scheme of Aizawl AGWSSA kha a ni. NESIDS Fund cheng vaibel che 770 lai sengin Aizawla tuilakna thar project hawn a ni a, he project ah hian Hualtu ram chhunga dil zawl hmunah Tui liter vaibel che 248 lai dawng tuikhuah earthen dam kan tih mai chu siam a ni. Hetiang ang hmalakna hrang hrangin sorkarin hmun hrang hrangah a kalpui mek zel a ni. Tin, Pu Speaker, mipuiten tui thianghlim an dawn theih nan tiin sorkar chuan scheme chi hrang hrang a kalpui bawk a. Chung zingah, chung scheme zinga pakhat chu Jal Jeevan Mission hi a ni. In in tinin tui thianghlim leh intlak an dawn theihna tura sorkarin scheme duan a ni a. Mamit District ah phei chuan Jal Jeevan Mission hnuaiah za za coverage a nih tawh thu tarlan a ni. Mipuite hnena tui thianghlim pek kawngah sorkarin hma a lak that tawk zia kan hre tawh bawk a, faina kawnga sorkar hmalakna i han thlir leh dawn teh ang hmiang. Helai hmuna rawn kal khawm te chuan Clean Aizawl City kan hre theuh awm e. Aizawl hmun hrang hrang te lo thlir lawkin year lawng hnatlangpui an koh thin a. Tin, sikul naupang zirlai te leh Sunday sikul lam thlengin awareness campaign an kalpui thin a ni. Chhuan thar lo la awm leh zel tur te tangkaina leh pawimawhna an hria a. Chuvang chuanin an hnenah faina pawimawh zia an zirtir a, a rem phei chuan an hnatlanpui nghe nghe thin a ni. Tin, Pu Speaker, sorkar hian hman lo la thiam khawp a, Plastic bottle bawlhhlawh tawih thei lo mipuiin an chhar khawm te chu MC Ward One chhunga veng hrang hrang, Durtlang North, Muanna Veng leh Silisih Local Council te chuan an lei sak a. Miin an peih tawh te thlawh ngawt a, an chhar lova pawisa tlem azawng a lo hlawh ve theihna tura sorkar ina a siam sak a ni a. Hei hian mipuite ah pawh phurna nasa tak a pe a ni. Tin, veng dang te pawh chuan MC Ward One chhunga veng chhung hrang hrang te lo hmalak dan hmalak dan chu an hria a, chuvang chuan an entawn tur thu an sawi bawk a ni. May ni ruk 2025 khan PHE Minister zawhawm tak hovin Secretariat Conference Hall-ah PHE, Disaster Management and Rehabilitation leh Aizawl Municipal Corporation hotute, Central yma, Centre for Environment and Social Justice, CESJ, leh tunlai movement lar tak Save the Riparians hruaitute an thukhawm a. Chu an thutkhawmnaah chuan department khat mai ni lo, department hrang hrang nen tang ho a, zau zawka faina chungchang sawi ho leh Hmalak a nih theih nan Chief Minister kaihhruaina liau liau hnuaiah lai High Level Committee din ni se an ti a, leivung leh bawlhhlawh paih chungchangah tunlai tha zawka inkaihhruaina leh dan mumal zawk siam an rel a ni. Tlawnglui dung enkawl leh tui hna te humhalhna atan a hranpa liau liau a Master Plan duan a tul thu te, dan lova leivung paih thin te laka hremna khauh zawk leh kawl tul thu te The Mizoram Protection of Rivers Act 2023 chu a taka an hman theih nan hma an lo lak tur thu an sawi bawk. Heng thutkhawmna huaihawtute chu tu hmalakna nge kan tih chuan Pu Speaker, tu hmalakna dang mah ni lo, sorkar hmalakna tha tak hnuaia kaihhruai thin a ni. Kan khingpui zawm tak ten leivung paih chungchang te an rawn sawi mai thei. Hmasawn kan ngaihna lai an rawn sawi ang. Ni e, Pu Speaker, kan pawm e. Amaherawh chu sorkar hian a beng a chhungawng tlat lova, hmalakna tha tak a lo nei leh zel mai. Chief Minister chuan September ni 17 khan a pisa ah RG Buildware Engineers Limited hotute a ko a. Aizawl tlak lama khawpui helna tur kawng Western Bypass Road laih mekah leivung paihna hmun 23 lai neih a. tul a ngai a ni a, leivung paihna tur a rual han siam nghal vek thei ni si lova, chuvang chuan an hna hmasa atan leivung paihna tur dumping site hmun sarih pawmsak a ni tawh a ni. Heng ang bak baka hmalakna tha keini ang state kan sorkar naupang tak tan hian awm thei dawn chuang em ni Pu Speaker? Kan ram hi mipui rorelna, democracy, ram a nih angin mipuite mawhphurhna sang, mipuiten mawhphurhna sang tak kan nei a. Sorkar chuan eng angin hma la tha mah se mipuiin kan backup that chuang si loh chuan kan tum ram kan thleng thin lo a ni. Mipui zawng zawng kan rawn hmer tel vek lova, amaherawh chu Mipui tlemte te zinga hmasawn la ngai te, inhrilh hriat la ngai te, chung mite hnena chung mite rawn sawi chu kan ni. Chung mite zirtir kawngah pawh chuan sorkarin theih pa tawpin tunah hian hma la tha tawk hle a ni, ka lawm e. Ngaihnawm nghal khawp mai a le. Tunah chuan Pachhunga University College atang thoin Opposer lam Vanlal khawngaih dawng zel i kan sawm e. Ring takin kuk kha lo beng zel ula thawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Ka hma mi khanin a taka hma an lak theih nan a la rawn ti dek dek chauh mai a, kan thupuia an chan chhanah tha sorkarin hma a la tha tawk an rawn ti tawh a, chuta karah a taka hma an lak theih nan an la rawn ti dek dek chauh mai a, kha kha an chan chhanah khan An chiang lo deuh em aw kha ka rawn ti deuh a. Tin, Pu Pu Speaker, EPI kan tih Environmental Performing Index chuanin kum 2024 ah khanin ram 180 faina kawngah an teh a. Chu ram 180 zingah chuan ram 76 naah kan han awm heu mai nih chu mawle Pu Pu Speaker. Chuta karah chuanin Ram a awmzia chu India hi ram bal top five ah kan awm tihna a nia. Ram bal top five chhunga state bal pawl ni tur khanin Swachh Bha Swachh Survekshan khan kum 2023 ah khan state 28 zingah khan 26 na min han dah leh mai chu engtin nge sorkar hian hma a la tha tawk kan tih thei ang? Tin, sorkarin hma a la tha tawk lo tih fiahtu chu he kan debate hi a ni lo vem ni? He kan debate a kan thupui chan chhanah hian sorkarin tui leh sorkarin tui leh faina kawngah hma a la la tha tawk lo va, sorkar nawr turin a ni lawm ni he thupui hi kan thlan ni? Tin, ka khengpuite hianin Swachh Bharat Mission hi an rawn sawi ngei ngei dawn a, Swachh Bharat Mission hi a hlawhtling lutuk an rawn ti leh dawn tih ka hria. Mahse, Swachh Bharat Mission a hlawhtlin loh zia kan hriat theihna chu kan public toilet hi a tam zawkin kan kal pel. Tumah kan public toilet ah kan zung peih lo. Chu ai chuanin Thenawm a veng lo awm sa ah te khanin in awlsama zunna te kan dil mai thin, chu chuan Swachh Bharat a la hlawhtling tawk lo tih a lantir. Tin, Swachh Bharat la hlawhtling loh lehna pakhat chu AR Lammualah kan kal a, hmeichhe inzunna tur kan nei lo chiah. Chuti chung chuan engtinge Swachh Bharat hi hlawhtling kan tih thei ang? Tin, Pu Speaker, Chitalui Prevention Act hi kan sawi thin a. Chitalui Prevention Act hi kum 2018 ah khanin an implement daih tawh. Kum 2018 a an hman tan a nih chuan tunah kum kum riat lai chu an lo hmang ve mek tawh a. Kum riat chhung hian Chitalui khu kum khat pawh hi a la fai ngai lo hrim hrim a. Chuanin kum 2018 atang khanin Chite lui hi eng ang pawn hma han la dawn thin mahse bawlhhlawin a hnawh tih bak hi engmah mipui ten hriat tur kan nei leh tawh ngai lo. Tin, tui thianghlim fa tui thianghlim sem kawngah hma a la tha tawk an ti bawk a. Tui thianghlim sem kawnga hma an la lak that tawk loh zia chu veng thla khata vawi hnih vawi thum vel tui dawng thin ho hian kan hre chiang hle a. Tin, veng tinah Tuiphur motor an lak hle. Tin, WhatsApp, WhatsApp tualchhung group ah nu ho in engtik nge tui hi kan dawn ve dawn an rawn tih reng chhung hi chu Pu Speaker, tui thianghlim sem kawngah hian sorkar hian hma a la la tha tawk lo a ni. Tin, sorkar, sorkar hmalakna hrang hrang an la rawn sawi dawn a, heng IPC, BNS kan tih tak, 269, 283, 278, a tam lutuk, kan ngah alawm, mahse hma an la hleinem, chu chu alawm kan rawn sawi. Sorkar hianin dan a nei lo kan ti lo, dan a nei, mahse kha kha a keng kawh si lo lai tak chu a nih hi kan rawn sawi ni Pu Pu Speaker. Tin, kan thupui kan thupui hi han en chiang ta ila, tha kan thupuiin tha a ti, tha kan tih chu eng nge ni? Tuna thla khata vawi hnih vawi thum tui dawn hi tha kan ti maw? Tuna thla khat thla thla khata tui vawi hnih vawi thum dawn hi tha kan tih chuan chhia kan tih pheiah chuan tumah kan ramah an awm peih lo ang Pu Speaker. Tin, sorkar hianin hman atang khan hma chu lo la tha ve tawh chu ni se Pu Speaker. Switzerland of the East hi min tih lohna tur chhan bik hi ka hre lo. Min ti lo tunah a chhan chu hma an lak that tawk loh vang a ni. Ka lawm e. Van tha chho em nena ban phar pah in maw rawn bei nasa khawp mai kha kut te pawh vawi ruk dawn kan beng ta a nuam dawn khawp mai khatiang deuh ham ham khan le mover atangin Lalawmkima T Romana College sawm ang aw. Leh just zawm tak tak te helai hmunah vawiinah mipuite hnena sorkarin a tui thianghlim sem leh faina kawnga hma a lak that tawk zia sawi tura hetlai hmunah platform tha tak mai min buatsaih sak a, min pek avangin a hmasa a lawmthu ka rawn sawi a ni. Tin, kha ka hmaah te khan an rawn sawi tawh a, kan chief guest te pawn nasa takin an rawn sawi tawh a, movement leh tih tum hi Mizoram sorkar hian nasa takin a nei a, chuan chu chu a ti mek tawh bawk a, a rah chhuah pawh hi nasa takin kan hmu tawh a ni. Ka tet lai deuh chuan kan thenawmah hian u val rel a zu heh deuh mai hi a awm a, kan in kawtah hianin a lo thlawn hian a rawn e leh ringawt zel a, fee han lak dawnin han lak chi ni si lo, A ni rui lungpuam tawh si khan nial chi kha a ni si lo va. Mah amaherawh chu tun ang hunah hi chuan ODA, Open Defecant Free, State ah puan kan ni tawh a. Chu chu eng dang ni lovin tu ina mi mal mahin leh mipui ina an tih theih a ni reng reng lo. Kan sorkar chak takin a hma lak vang a ni Pu Speaker. Tin, chu chi chu mai lo ah pawh Tui thianghlim sem kawngah pawh ni se, kum sangkhat zakua 83 atang khan PHED, Public Health Engineering Department, hi kan sorkar chak tak hnuaiah a lo ding tawh a. Chu chuan nasa takin keimahni hi Mizoram state hi min pui a. Tui thianghlim semna kawngah leh JJM, Jai Jiva, Jal Jivan Mission te nena te hnuaiah pawha 100% 100% tap kawna tap coverage rural area tap coverage ah tunah hianin February sangni 25 khan puan kan ni tawh a, chu chu mipui mimirin a keimahnin a kan tih thei miah loh tur kan PHED leh kan sorkar te nena an hmalakna avanga lo awm thei chauh a ni tih hi vawiinah hian ka rawn dinpui ni Pu Speaker. Tin, mipui tena kan hriat reng tur chu kan ram hruaitute tute pawh ni rawh se. Mipuite hi kan ram hruaitute thatna hmutu, hmuh tumtu kan nih loh chhung chu engtik lai maiin kan hmu dawn lo a ni tih hi vawiinah hian ka rawn dinpui bawk a. Kan hmalakna awm tawh zawng zawngah hianin ODA kha kan sawi leh lawk ang a, ODA phei kha chu tunah hianin ODA plus ni tura village kalpuina hi a awm mek a, South Maubuang te hi tunah hianin ODA plus village ah puan an ni tawh a, chumi piah lamah Lallen te, Lengkhua te, heng te hi ODA Model Village, ODA Plus Model Village atana thlan an ni bawk a ni. Heng te hi keini na kan tih theih loh tur, kan sorkar chak takin a hma a lak avang leh a lo ngaihtuah chhuah avang liau liau a, keini Mizo Triber ke phah hlai ve mai mai ina helai hmunah kan lo chang chawipui theih a ni tih ka rawn sawi duh a ni Pu Speaker. Tin, mipuite hianin helai hmunah hianin kan rawn kalkhawmin kan hmu a, helai hmuna rawn kalkhawm te hian kan chianna em em tur chu kan la kan lak that tawk zia hi vawiinah hian rawn proof kan duh a. Faina kawngah phei chuanin keimahni leh keimahni theuh pawhin an en ang u. Sorkarin mahni rural area mai piah lamah urban thlengin awareness nasa takin a kalpui a. Heng awareness atan hian sum tam tak a seng a, chumi rah chu kan hmu a, kan rawn fai em em a, kan hmel te pawh a tha em em vek mai a ni. Tin, chumi piah lamah chuan tin tih tur hian tam khawp a, sorkar ina hemi chungchangah na nana thil tha tih chu chuvang chuanin thenawm pain sawi ang deuhin si hlir a ni. Mipui te ina kan zawm that zawm that kan tum loh chhung chu engti kawng zawng mahin kan ram hian that lam a pan dawn lo. Thianpa nunpuia nupui ru biak te biate a kan haw kan hawnpuiah te chuanin biate khaw mipui ho in biate khaw mipui ho in sorkar an thlawp that leh an lo thawhpui that avang khanin zan daih zanah pawh zan laiah pawh kan leng chhuakin meizial bung hi khaw khawlaiah kan peih ngang mai lo hrim hrim. Chung chu ni, a mipuite hianin sorkarin a hma kan lak that zia hi kan hriat chian a, chu chu kan lo support hi a ngai em em a ni. Tin, kan hriat loh dawn chu, kan hre dawn lo, a chhan chu enge kan tih chuan sorkar hi a kal that tluan ngun lutuk. Faina chungchangah leh tui thianghlim sem chungchangah na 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 hi chuan thil hi a nih dan ngai reng, tha a nih sa reng na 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 hi chuanin Enge, vawiinah pawh hianin a nihna takah chuan hetlai hmuna audience rawn kal te pawn faina chungchangah tak hi chuan tha kan intih tawk ka ring a, amaherawh chu ngaihtuahna chang kan hre lo ang. A chhan chu enge kan lo ngai neih tawh thil a ni. Chuvang chuanin mipui hetiang chunga bawlhhlawh kan tawngkam an chehna zawng zawng min dawnsak hnua sorkarina theihtawp chhuah hun min pek avang hian hun tha leh Hmalakna tha min siam sak avangin ka lawm em em a ni, ka lawm e. Aw, point rawn zau sawt khawp mai a. Opposition atangin Lalsangpuia, Government J Thankima College, Sawmang. Pu Moderator, ka lawm e. Ka ding lam ami te khan kan sorkar in tui thianghlim min pe tha tawk a rawn ti a, a awi awm loh lutuk dawt vek a ni hi tuna mi hi an rawn sawi kha. Tui thianghlim min pek chu sawi loh, tui thianghlim lo tak ngial pawh tun dinhmunah chuan min pe thei lo. A chianna em em chu Mizoram Sustainable Development Foundation and Mizoram University tangkupin tui tun an kan nunna tih kum sang ni 24 an tih chhuah han an statistic kan en ang e. Kum 2020 ah khan tui harsatna khua 66 a awm a, tui kham khawp nei kha 711 a awm a ni. Nimahsela hun an kal deuh a, e kum kum 2023 a lo her chhuah mek chuan e tui harsatna nei khua kha 414 lai a awm tawh a, chuanin tui kham khawp nei khan tla hniam a, 314 chauh an awm tawh a ni. Engtin nge kan sorkarin Engtin nge kan sorkarin tui kham khawp min pek an la ti thei ang? Sorkarin hmal hma hi la tha ni se chuanin engvangin a let thawkin kum rei leh chhung khanin eh a let leh chhunga a pun tih hi ka zawt duh a ni. Tawngkaiin sorkarin hma la tha tawk an ti a, amah erawh chu statistic ah erawh chuan a la tha tawk si lo. Hemi hi hemi atanga chiang tak a lang ta chu tui kham khawp nei lo khua te hian eng tui nge an in ve tak? Thingtlang tam zawngah phei chuan tui kham tuikhur ami kan in a, tuikhur ami kan in chu eh A thianghlim tawk em tihna te hi a test na te hi a awm reng em? Hritlang leh hritlang leh kaw tha lo a len apiang a khawtlang in a kaw tha lo kan han vei hrup hrup te hi i sorkar hma sorkar in tui thianghlim hlim min pe tha tawk lo tih i ti lang chiang tu a niin ka hria. Mahni lawkah chanchin tharah lunglei ah tui harsat tu kan hria enge enge chanchin tharah kan hmu leh kan tih chuanin lunglei a tui a harsat khanin private in tui a rawn phur khawm a chu chu a thianghlim leh thianghlim lo pawh a hriat a ni lo chu chu chumi hnu lawkah chuan enge thleng an tih chuanin ku tha lo leh luak a leng chup ta sup sup mai a ni a vei zingah han intel ve mi hello maw Chuvangin ka vei ka dinglam i mite hnek phaw mai hnek phawi map lo a, sorkar in tui thianghlim in min pe tha tawk a tih hi political party te in an bawl ni hian lo maw? Tlawng te lah khu ruah sur in tui pump thei lo an ti a, ruah sur lo leh in pump tur awm lo an ti leh enge awmzia kan sorkar hi va an nep ve. Jal Jeevan Mission kha an rawn sawi a. Zalvin mizan mission mission dik tak hi an hre chiang loin ka hria. Thingtlang khua ka ni a, kan thingtlangah chuan rawn kalpui ve ngei ngei mai. Tuite pawh an rawn sem ve lawm. Amaherawh chu kha tui kha i lui kawr ami an pipe a, chuanin a thianghlim leh thianghlim lo pawh test na pakhat mah engmah a awm lo. Ka ding lam mite bawk khan sorkar in faina kawngah hma la tha tawk an ti a, awi lo duk chu pawh chu la la tha se zawk an hriang chu a lak that lo va ni ka hriat lo. An lak ve chhun chu eng emaw eng eng emaw plastic pakhat vel an chhar ve ang a, banner an tar ang a, thla lang essential an thawn leh ang a, chu zawng chu ni mai. Kan zun inah pawh esuh tih tih tar a la ngai nia. Kan veng thenawmah phei chuan maw kan hrilh ang che u. An banner an tar chu maw? Helai hmunah in bawlhhlawh i peih leh nei chuan i dil te kan pawl fan ang tiin an sawi ni chu mawle. Chuan thil pakhat serious em em mai ka sawi duh chu hei chu pawimawh lutuk. Construct and construction and demon eh demolition waste an ti mai eh in sak hnawh in sak hei a hnawm hnawk vel hi ni chu. Chu chu sorkar hian a peihna a lo la nei reng reng lo ni chu. Ani chuanin in sa thin te hian khawi ang nge an peih? Khawi ang nge peih kan hria em? Ka ding lam ami te hi kan hrilh ang che u. An peihna chu maw? PUC four len chu chuan hnuaiah te sawn an peih ni chu mawle. Chuvang chuan engti kawng maiin bawlhhlawh hi fai thei chi ni reng reng hlei nem mawle. Sorkar hmalakna pakhat chiah kan hrilh veng che u. Mahni khan Modi a lo kal a. Vawn ban vel hi an lo hrilh hliah hliah a, kulin kulin te khan lo spray vel a ni chu mawle. A va han fai dawn tak em. Mahsela na ti nge a lang lai chauh kan fai hian kan lui kawr te hi a chawp si a, ek peihna te a ni a, eh ek peihna ha pakhat chiah kan sawi leng e. Ek peihna hi Mizoram ah hian ITI veng phu eng an ni eh englo ah ramah chiah a awm a, chuvang chuan ek te hi tuikhur ah te a remchang chang lai a kawng thlang ah te sapti tang te hi a hliam e, chuvang chuanin kan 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 Mizoram hi chu engtik kawng a mait a fai dawn lo. A tawp ber nana ka sawi duh duh chu Mizoram hi literacy rate 100% kan ni a amaherawh chu ka sawi duh chu kan bal em em a, lehkha thiam bal ber kan ni. Engvang nge kan tih chuan Mizoram in sorkar in a lak tha tawh lo vang a ni. Chuvang chuan Mizoram sorkar hian hma la tha tawh rawh se. Ka lawm e. Van tha em, a sawi tawh zawng zawng a la thin ur ber ro. Tunah chuan mover lam atangin Government Johnson College Lawmsang Kima lo sawm ang, kut bengin lo lawm ila. Awle Pu Speaker, hei vawinia sorkarin mipui hnenah tui thianghlim sem chhuah kawngah leh faina leh thianghlimnain hma la tha tawk a ni tih sawi tura platform tha tak mai min pek avangin a hmasain hnenah lawmthu ka sawi e. Hei vawinia kha ka hma rawn ding khanin tui tih thianghlimna sorkarin kan la nei lo tih te kha rawn sawi a, dawt vek a ni. Hei hi tui tih thianghlimna hi National Accredited Certified Laboratory hi state mai ni lo, Mizoramah hian district tinah bun turin tunah hian sorkarin hma la mek a ni tih kha huaisen takin ka rawn sawi duh a ni. Tin, hei kan kan sorkar hian hma a la tha tawk em em mai a, tui thianghlim sem kawngah leh tui thianghlim sem kawngah leh faina leh thianghlimnaah hian kan sorkar hian hma a lak that tawk zia chu a chhawrtute leh hmang tangkaitute vek kan ni a. Kum 2019 August kum ni 15 khan kan sorkar leipui chuan Jal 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 Jeevan Mission a rawn kalpui a, he mission ah hianin he mission hian a tum ber chu thingtlang khawkil khawr ber ber te pawhin a enge anmahni duang tawk tui thianghlim in tur anmahni in lum ngei ah an lo her chhuah ve theih nan tih mission a rawn kalpui a, he mission hi lo hre ve ula vawiini ah chuan mi tam takin an chhawr a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Tin, kan sorkar hianin he nichina ka rawn sawi tak ang khan National Accredited Certified Laboratory kan tih kha a bun tur hian a lo berah cheng core nuai core khat atanga core hnih bawr vel sen a ngai a, chu chu tunah hian ka sawi tak ang khan state hrang hrangah chu chu sorkar hian ren leh ui hauh lovin tunah hian hma a la tan mek tih kha ka sawi nawn leh duh bawk a ni. Tin, hei kan hre vek ang a, tun ang laiah mihring kan tam a, kan pung zel a, thing leh mau te kan vat che rev a, tin kan tui hnah te pawh kan ti kang chat zel a, chuti chung chuanin hei kan sorkar hian nasa takin hma a la a, hetianga sorkar hma lakna chhoah hian vawiina vawiin ni thlenga helai hmun a rawn kal zawng zawng te tui thianghlim kan hman ral zo zai min sem sak ngat ngat tu kan sorkar hi hma a la thaw tawk lo kan la ti thei dawn em ni ka veilam mite kha ka han zawt teh ang cheu. Tin, hei kan hriat theuh angin faina leh thianghlimna kawngah pawh sorkar hian hma la tha tawk em em mai a. Faina kan tih hianin ih kan thinlung, kan rilru, kan ngaihtuahna hi keng tel a. Chuvang chuan chutiang enge chutiang anga kan thinlung te kan ngaihtuahna te leh khatiang zawng zawng rawn thlak danglam thei tur khan enge hma an lak a tih chuan lar tak mai 2014 kumah khan Pu Gandhi-a birthday ah an rawn ti chhuak a ni. Pu Gandhi-a thusawi pakhat hi han sawi chhawn han sawi chhawn ve reng reng ka duh a, eh independence is oh ka tih palh min ngaidam ula, ih sanitation is more in more important than independence a ti a ni. Chuvang chuanin. Kan independence buai hian sanitation hi kan ngai pawimawh zawk kan sorkar hian chutiang khawp chuan hma kan lat nasa a ni. Hei kum 2014 ka sawi tak ang khan October ni hnih khan Swachh Bharat Mission a rawn kalpui a, chu Swachh Bharat Mission chuan nasa takin hma rawn la a, Mizoram chu kum 2015 khan kan lo inziak lut ve a. Chu Mizoram kan inziah luhnaah chuan kum 2023 hei sorkarin hma la tha em em kan tih tawh kha kawr tihfai te plastic tih hei ka hma mite pawh an rawn sawi a, plastic te sawtah Enge a hralhna te nun buatsaih a, mi harsa ten bur chhia te kan la khawm a, tikhanin a hralh a, enge sorkar chuan a hman leh dan tur a lo rel thin ni. Chuvang chuan kan sorkar hian hma a la tha tawk em em a ni. Tin, faina leh thianghlimna chungchang kan sawi chho zel ang a, Mizoram hi tun hma chuan kan ti nge, ih, kawng sirah te thingtlang kan kal chuan an ei nasa em em thin ni. Naupang te, tin, ih, inthiarna mumal a awm lo. Kum 1966 leh 1986 inkarah khanin rambuai kan tawk kan hre vek. Chung tih hun lai chuan mithi tam ber chu enge kan tih chuan santen te, tin kaw tha lo natna te pawh a ni ang chu. Khatiang ang chi hrang hrang avanga thi kha an tam em em a. Chu chuan tui thianghlim leh faina leh thianghlimna kawngah kan inentir that lo zia rawn lantir a. Amaherawh chu vawiin ni ah chuan khatiang natna avanga thi sawi tur hi an awm tawh meuh lo a ni. Chuvang chuanin kan sorkar hian hma a la tha tawk em em tih hi ka sawi duh a, chiang takin vawiin a rawn kal zawng zawng te hian a proof na i rawn ti langin ka hria. Kan rawn en cheu a, sawtah gate atang kan rawn lut a, tuman bawlhhlawh kan peih lo. Tin, ih hei helaiah toilet ah kan lut nichin khan vantlang toilet te an rawn sawi, helai pawh hi vantlang ang chu ni mai, a thianghlim em em vek a ni. Tin, ih hei sorkar hian hma a lakna chu khawtlang ah thler tinah Zun in dah tur te ti a ti chuan kan sorkar hetah sorkar leipui rawn kal atanga scheme rawn kal chu kan sorkar chuan hma la tha vawiin ni ah chuan kalna apiangah kawngkawi tinah emaw thingtangah phei chuan zun in te inthiarna tur tha tak tak te kan neih phah hial a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian keini chuan sorkar hi kan tan tlat a ni tih hi ka rawn sawi nawn leh dun a ka lawm e. A lawmawm e. Le tunah chuan R Lalnunkimi Government Zethankima College lo sawm ang. Poser. Pu Moderator ka lawm e. Hmasain kan thupui hi han ngaihtuah chiang lawk ila, a thupuiah hianin mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawnga sorkarin hma a la tha tawk a ni tih a ni a. Faina kawnga sorkarin a ti a ti a, engatinge kan thuah hian kan thil lam Kan sawi apiangah hian ngatinge kan sorkar kan tih reng a, a thupui siamtute hian enge an ngaihtuah aw ka ti a, faina kawnga sorkarin ngatinge an tih tlat, sorkarin a tih chuanin Mizoram mai ni lo, Mizoram pawn a huam tel kher lo maw aw ka ti ni. Chuan JJM te kha ka hma mi khan a lo sawi a, a la an a that thu te a rawn sawi nangin mahse han en ila JJM sorkar hian hi kum 20 pa Kua khanin he scheme hi a lo ding a, mahse vanduai thlak tak kan ti dawn nge he he scheme hi kum 2024 khanin ah a hlawhtling ta lo a nih chu a pawi khawp mai. Tichuan he scheme hi ah a lo ding ve ta ro ro, tunah kan chhawr te an tia mahse kan chhawr tak tak awm chu ka hre chuang lo a, kum 2024 a an data hnuhnung ber kha en ila he an data ah hianin Independent Annual Adult of Functionality a awm tlat mai. Hei hi enge awmzia kan tih chuanin Pu Moderator, he an data hnuhnung berah hianin zaah 80% chiah hi a rintlak thu a chhuak tlat mai. Chuti chung chuan 20% pawh hi ai ngaihtuah tham fe a ni, a rintlak angem? He kan Zoram kan tan hianin a rintlak angem han ngaihtuah teh ang. A nih Pu Moderator, A thu ah sorkarin a ti nangin kan sorkar hi han teh teh ang hmiang. Kan sorkarah hianin he tui nitina kan dawn ei leh in kan inchhunga lo lut ang te hi a rintlak ngeiim han ngaihtuah chhin teh u. Inchhunga tui a lo luh tawh chuanin tuman kan test tawh lo a ni lawm ni? Tlawng atangin kan pump chho a ti rawh u. Chemical an lo pawlh a, kan ring tawk ve em em mai ni. An pump chhohna ah a thla a thla a a cham em tih engmah kan hre si lo a ni. Scheme hrang hrang te a lo ding ve bawk a, Water Quality and Monitoring and Surveillance Programme te pawh hi a ding a ni. He kan Zoram ngeiah pawh hian mahse chu chuanin za za hma a la tawk tlat lo mai ni. Han en ila kan chheh vel te sorkar kan mawhpuh a, midang pawl hrang kan mawhpuh ni ti rawh u. Mahse mahni han in en chhin teh u, nangmahni khanin hma in la tha tawk ve em? Han ngaihtuah chiang chhin teh u. Mizoram pumah hianin fur lai te tha lai pawh ni se ngati nge? Dam lohna avang, thianghlim tawk lohna avang te, kan faina hma kan lak that tawk loh avang te leh tui thianghlim kan dawn that tawk loh avang te hianin kum tin zaah 42% hi kaw tha lo te, dam lohna avang te a harsatna tawk hi kan tam zel leh ka ti han ngaihtuah teh ang u. Tin, sanitation lam han ngaihtuah leh ta ila, heng ho pawh hianin nitin kan in leh kan chhehvelah te pawh Hma nasa takin an la, mahse enge a tawpah thleng kan tih chuan bawlhhlawh an paihna hmun chu a ngai te tho a ni. Chu chu tu in nge tuar? Keimahni bawkin kan tuar leh zel. Sorkarin hma a la tha tawk kan ti, mahse a lak that tawk loh zia hi a chiang viau lo maw ka ti Pu Moderator a ni leh. Kan data te hi han check ila, rintlak tak tak a awm em? A ni he kan data hnuhnung ber te leh kan data thar lam tak takah te hian tu tunge hma la tha thei, hma la tawk a, tin tu in nge an data update ah chuanin mawhphur ngam ang le? Eng state level ah hianin nge mihring eng mihring in nge mawhphurhna la ngam ang? Tin complaint a lo lut a tiraw? Kan inah tui a haw tha lo tlak. Thla khatah chumi zat chauh chu kan inah tui a lo haw a ni kan tia tiraw? Complaint kan han theh lut a ni. Mahse hmalakna tak tak a awm em? A awm lo. Ni hnih ni thum kan han phun a tiraw u. Mahse a kar hnih khat hnuah chuanin a reh leh mai. A tawp bera ka sawi duh chu number te a percentage ang ringawtah te hianin hma la lo ila, lehkha ah hianin kan lehkha ringawtah hianin tui thianghlim haw lo se, kan inah ngei hian tui lo haw bawk se. Tin, kalphung thar sawrkar thar kan ti reng na chungin kei ka ngaihdan fe ah chuanin kalphung thar sawrkar tar chi chung hianin hmasawn hmasawnna tak tak awm si lo hianin kan sawrkar hmasa te aia hma an sawnna nia ka hriat chu an tawngah an tawngkamah chauh mai hian a ni lo maw Pu Moderator ka lawm e. Mover kan sawm chhunchawm ang. Mizoram Christian College atangin Zoram Siama Kan sawm e, kut beng ila. Pu Speaker, ka lawm e, ka hming chu Zoram Siama a ni a, hei vawiinah hun hlu tak helai hmunah debate ah competition a tel thei a min siam vain hnenah in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi e. Kha kan hriat tawh angin sorkarin mipui hnenah tui thianghlim pek leh faina kawngah hma la tha tawk tih a ni a Pu Speaker. Enge tui thianghlim chu? Tui thianghlim kan tih chu tui him leh a hman tumna atana tha tihna a ni a, a tlangpuiin bawlhhlawh natna khatiang zawng zawng laka fihlim kan ti a ni maithei e. Mipui hnenah tui thianghlim pek leh faina kawngah hma la tha tawk em em a kan sorkar hian kha kan sawi tawng khan Jal Jeevan Mission thingtlang thlenga tui thianghlim in tur an neih theih nana he mission hi kalpui a ni a, chu chu a ti chiang em em tu chu Pu Speaker, vawiin niah hian chu chu thingtlangah hian tui Ah thianghlim sorkar hian min pe vek mai bakah vawiin ni thleng hian kan motor silna te thleng hian en ila tui thianghlim hlang vek a ni tih hi ka ka sawi duh a. Tin faina kawng bikah kan ah kan ah former Chief Minister Pu Lalthan Hawla'n kum 2014 khan Swachh Bharat Mission ah urban leh rural chu a lo tlang zar tawh a. Enge Swachh Bharat chuan a tum? Swachh Bharat chuan khawpui thianghlim Ken kawh te, bawlhhlawh sawng bawl dan, a tawih thei leh tawih thei lo khatiang zawng zawng kha a huam vek a ni. Tin, vawiinah khan faina kha tui thianghlim chungchangah khan kan han sawi a, chite, chite, chite protection act tih vel te kha a rawn sawi kan hma mi khan, amaherawh chu vawiin ni hian keini hian engtin nge khiang awi film a Pu Huanzau tawngkam kha kan haw teh ang, engtin nge tih thei a tih ang deuh khan Kan tinge kan PHC department kan sorkar hian hetiang kan bawlhhlawh tawp zawng zai hi engtin nge a lo tih thianghlim theih? Engtin hian nge hetiang zawng zawng hi kan bawlhhlawh paih tling khawm zawng zawng tlawnga luang lut kan vawiin nia kan tui tlan ber thei? Engtin nge kar khata vawi khat ringawt pawhin engtin nge tui thianghlim hi a rawn siam chhuah theih tih hi kan ngaihtuah zawk hi a ngaiin ka hria a. Tin chu mai ni lo faina kawngah hmun hrang hrangah khawpui mai ni lo thingtlangah te competition te a siam a, model village ni thei tur ten competition te a buatsaih a, hei avang hian an lawm i vawiin nia thingtlang kan ngaihdan pawh a in an tawh lo em em, thingtlang hman hman deuha kan lo ngaihdanah chuan tlema ber ve deuh tur, tlema eng emaw ni ve deuh tura kan ngaih ber ber te hi vawiin nia chuan Pu Speaker a fai ber ber an ni tawh kan hriat theuh angin. Tin, Swachh Bharat Mission hnuaiah hian UDNPA chuan tangkawpin RRR, Reduce, Reuse, Recycle tih hi tun kum ni 18 August khan an lo hawng a ni a. Hei hian a tum bera chu kan tui hman tawh te, eng emawni kan bawlhhlawh paih tawh te hman nawn leh theihna a rawn a rawn entir a. Mizoram chuan hemi kawngah hian faina kawng ah hmalakna tha tak kan nei niin ka hria. Hei pawh hi sorkar hnathawh liau liau a ni tiin ka sawi duh bawk a ni. Mizoram chuan faina kawngah hma kan sawn nasa em em a, thintlang hmun hrang hrang te hi han tlawh ta ila a fai ber ber an ni tawh kan tih ang khan Mizoram District leh khaw hrang hrang ten award an la chur chur mek a ni. Biate, Phul len leh Ngopa te kan sawi hmaih thei lo ang Pu Speaker. Sorkar hmalakna hmanga inelna siam tawh re re ah chuan thingtlang hi a tunah phei chuan a fai ber ber an ni tawh. Tin, tunah hian tlawngah hian waste trap atan Crore hnih lai mai kan sorkar chuan a lo pe chhuak leh heu bawk mai a ni. Chuvang chuan Pu Speaker, kan tlawngte theih patawpin sorkar hian a enkawl tih hi a chiang em em a. Tin, heng faina project atang tein AMC pawn hmun hrang hrangah khawchhungah bawlhhlawh bawm hmuh tur te tiang zawng zawng min provide a. Tin, ni 15 March 2024 vanglai ni ah khan Pu Speaker, Pu Laltlanzova Khiangte chuan article a lo ziah chuan AMC hian motor 150 bawlhhlawh khawn tur a tir chhuah a tir chhuah leh belh hial zawk a ni. Chuti khawp chuan hmun hrang hrangah hian hmasawnna tinrin reng faina kawngah leh tui sem chhuah kawngah hian sorkar hian hma a thawk tha em em a. Pu Roma kan hria anga Save the Riparians rawn ti chhuak tu a, hemi pawh hi Pu Speaker a thil tihna re re ah chuan an thil tihna kawng zawng zawngah khan sorkar hi tam takin a inrawlh ve a, tuikual an tihfaina ngeiah pawh kan Chief Minister meuh zuk zuk tifaiin a zuk tel ve a ni. Tin, kum 2024 14 hma lam kha chuan toilet sanitation inthiarna thianghlim emaw inthiarna mumal nei hi 39% chiah kan la awm. Amaherawh chu tunah erawh chuan Swachh Bharat Mission hnuaiah heng kan kalpui avang te hian 100% in 2019 khan 100% in puan a lo ni tawh a. Swachh Bharat hi tun atan hian kum nga term pawh sei belh leh a ni. Chuvang chuanin heng tuna Free sanitation inthiarna zawng zawngah hian kawtha lo diarrhea tih hepatitis A, typhoid hri leng hrang hrang te hi Pu Speaker kan hum kan keimahni hian kan kan fihlim pha a ni. Tin, Swachh Survekshan Gramin ah kum 2026 vek khan North East Zone khawfai inelna Mizoram chuan lawmman pakhatna a lo la tawh bawk a ni. Kha zawng kha ni rawh se ka lawm e Pu Speaker. Umm lawm awm e. Kan inbuatsaih tha tlang khawp mai a nia, kan han hawl kual zau zel a, a la rawn zau zel tur a ngai ta ila. Tunah chuan Lal Mihriata Mizoram Law College kan sawm ang, opposer lam atangin. Pu Moderator, ka lawm e. Vawiina kan topic, mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma a la tha tawk a ni tih hi thu belhchian dawl tak leh rintlak tak ni seng chuan vawiinah hian in hma ka ding lovang. Pu Moderator, kan mover te khan an rawn sawi a, Aizawl tui lakna thar project hrang hrang an rawn sawi a, vawiiniah hian a hlawhtlinna kan hmu tawh em? Vawiiniah hian engmah kan la hmu lo a ni. Tuna mi khu kan la kham khawp lo a ni. Assembly session hnuhnung ber kan en chuan PN, PHE Minister changtu khan a sawi kha, tui hi ni khatah MLD 80 hi kan mamawh mipuiin a ni a, amaherawh chu kan pump theih hi 30 MLD 34.8 chauh a ni tiin a lo sawi a, hei hi a chhan chu tuinut vang a ni. Engvangin nge tuinu thin tih hre reng chunga a dahkhawlna an dah lo tih hi. Tin, scheme JJM chungchang kha kan mover one, two, three, four khan an rawn sawi vek a. Pu Speaker, JJM ah hian hma chu an la teh meuh mai. Amaherawh chu tuna kan sawi ang bawk khan Nizanah thingtlang khua JJM a cover tih an sawi khaw pasarih ka bia a ni. Chutah chuan JJM hi chu kan in kawt kaiah chuan pipe hi an rawn phum ngei mai. Amaherawh chu an pipe phum chauh hi a ni. Tha laiin kan kham khawp a awm lo an ti a nih chu Pu Speaker. Chumi ina hrin chu ti hian han ngaihtuah ta ila, sorkarin tuthlawh leh chemkawm tel lovin hlo min thlawh tir an tum a. Chawbel bulah min tram chhawl tir a nih hi. Tin, Pu Speaker, CESJ, yma tiang te an rawn sawi ri a, kan mover number one khan heng ho chauh tih tur hian em ni kan bawlhhlawh leh kan tui humhalh te hi an dah. Ngatinge sorkarin chak taka hma lak mai loh? The Protections of Mizoram River Act eh tunah kalpui tura buatsaih mek a ni tiin mover number one khan a rawn sawi bawk a. Engvangin nge hmaan a awm tawh kha vawinia pawh a la function hlei thei loh sorkar mawhphurhna a ni. Tin, keini ang kum, keini ang state tih khan rawn hmang a, keini ang state naupang te kan ni lo, kum 40 dawn kan ni tawh, engvangin nge heti lek hian kan la awm? Mover number two khan inthiarna chungchang a rawn sawi a, eh, kan inthiarna te hi vawinia hian a la function hneh lo em em ni. Department atanga vawinia Aizawl khawpuia inthiarna kan hmuh hi Pu Speaker, Han en mah teh, public toilet hi vawinia chuan man chawiin inthiar a ngai, chu mai a la ni lo. A then tan phei chuan public toilet hi kan vengah sawn an la kalh char char a ni chu Sanghnih 19 atang khan. Tin, mover number two khan ram hruaitute thatna hruaitu eh hruaitu hruaitute thatna hmutu nih tum ang an ti a. Engvangin nge an that lo a hma an lak si loh chuan an thatna sawi kan tum phet ang, tha hek lo fak thu awm hek suh. Mover number two tho khan Biate khua rawn sawi leh Pu Speaker, Biate khua ni e an fai kan hria an fai lutuk e, mahse an khaw pawna thil thleng in hmu em? An khaw pawnah khaw nge bawlhhlawh an dah lo chhui ve tawh mai rawh u. Tin, tui thianghlim, tui thianghlim, tui mover number three khan tui tui tih thianghlim nan hma an la an ti a, nichin khan an rawn sawi tawh a, khang pawh kha hmalakna hi a awm mum a lo thingtlang pa ka ni ka hriatpui e. 2014 ah Swachh Bharat Mission an tan tawh a, vawiin thleng hian a la mumal lo, mission eh mission fail a ni. Public toilet tih te, zun in tih te vawiin thleng hian thingtlang hmun tam zawkah NSS bakin an pe ngai lo. Tin, eh model model village kan hriat chuan Pu Speaker, eh model village kha eh Tunah pawh kan CM in a khua nih kha hman a tum ni. Eh, kan sawi leh duh chu Pu Speaker, eh, Forest Conservation Act 2023 kan en chuan Non Forest Purpose tih a ni. Khatah khan a nghawng theih kan hria, kan environment a ti chhe thei. Article 371 G, 53rd Constitution Amendment hmanga kan dan theih laiin kan Assembly House hnuhnung ber chuan a adopt a nih kha. Chuvang chuan kan sorkar hian engti kawng zawng maiin Tui leh faina kawng hi hma a la tak tak lo a, a ngaihtuah tak tak ngai lo a, hei hi kan mu tan ber chu a ni e, ka lawm e. Mi thar apiang mai khan point thar tha deuh deuh mai kha an rawn vawrh zel a ni. Helai tunah chuan Government Serchhip College atangin PC Malsawm Tluangi lo sawm ve leh ang. Ka lawm e Pu Speaker. Mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma la tha tawk tih hi ka rawn ṭan chhan dawn a. Tui thianghlim pekna kawngah hian sorkarin hma la tha tawk a. Mizoramah hian tui testna tui testna state lab pakhat leh district tinah laboratory kan nei a, sub-divisional ah laboratory 18 kan nei bawk a. Chung tih ah chutiang lep chutiang lepah chuan central lam atangin target an rawn siam vek a, sampling point hrang hrangah pre monsoon leh post monsoon tui an test thin a, hospital, restaurant leh mimal te pawhin a an rawn test thin bawk a ni. Tui hi state lepah hian holiday, Saturday leh Sunday ah te pawh test thin niin an tui sem zawng zawng hi nitin test thin a ni. Tun hma chuan Thala te hian tui kan harsa em em a, tui thianghlim in tur a awm tawk thin lo va, mah chu chutiangah chuan ah tui hri te leh natna chi hrang hrang kan lo vei thin a, chutiang harsatna mipuiin a tawh chu sorkarin hriain hma nasa takin a la a, tun hnuah hian mahni in tinah tui thianghlim duh tawka in tur kan nei a, hei hian hma a lak that tawk zia chu a ti lang viau chiang viau lo maw Pu Moderator? Chu bakah chuan Kum 2011 chhiarpuiah khan India ram puma Mizoram chu mimal inthiarna nei tam ber nihna kan lo hauh daih tawh a, za zela 91 point pakua in inthiarna kan lo nei daih tawh a ni. India ram pum huap za zela 46 point pakua chauhin mimal inthiarna an la nei a ni. Swachh Bharat Mission hi kum 2014 ah chauh puan leh hman tan niin hemi hma kum 2011 ah daih tawh khan Mizoram sorkar chuan Mizoram chu pawn leh hmun remchang laia inthiar awm tawh lohna open defecation free turin nasa takin hma a lo la ta a, an hmalakna avang liau liau a tun dinhmun hi thleng thei kan ni. Faina ngaina mi leh nachang hria ram hruaitu Mizoramin kan nei hi an chhuanawmin fak pawh an phu hle a ni. Central sorkarin ram pum huapa Swachh Bharat Mission or Clean India Mission a kalpui hma daih chang tawhin Mizoram sorkar chuan faina kawngah nasa takin hma a lo la tawh a. Chumi kal zel chuan vawiin ni thlengin Zoram pum huap mipui mimirin faina pawimawh zia leh nawm zia kan lo hriain ngaih pawimawh berah kan lo nei chha Kan lo nei chho ta zel a ni. Mizoram sorkar hmalakna chhuan awm tak chu hriain ziaktu leh chanchin bumi lar tak Mister Sanjay Hazarika chuan Swachh Bharat Mission hman ṭan a nih dawn khan Prime Minister Narendra Modi hnenah Mizoram sorkar hmalakna chu entawn tlak a nih zia a lo sawi hial tawh nghe nghe a ni. Mizoram sorkar hian hma nasa takin a la a, bawlhhlawh a peih lohna tur hmuna peih chingte hi a hrem theihna dan chi hrang hrang a siam a, chu mai bakah chuan pawisa cheng za atanga cheng singhnih sanga thleng chawitir theihna dan leh thlaruk chhung zel tan theihna a ni bawk a ni. Sorkar hi chuan a tih tur ang ang a ti vek a, mipuite hian faina hi kan ngai pawimawh lo a, kan in a fai chuan kan duh tawk a, kha kan bawlhhlawh kha engtin nge awm tak zel kan kher teh chiam lo, hei hi chu Mizo ka ni intih chuan entinah pawh kan en lo ang ka lawm e Pu Moderator. Aw, Serchhip College atangin PC Malsawm Tluangi kan lawm e. Le tunah chuan Opposer atangin Ram Ngaihzuala Government Aizawl West College Aw Aizawl West College sawm ang. Pu Speaker, kan mover zawm tak tak te tanfung mipuite hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma la tha tawk a ni tih hi a dik tawk lo zia hailan theihna hun remchang min siamsak avangin ka lawm e. Kan hma mite khan sorkar hmalakna hrang hrang an rawn sawi a, ka hma ming lawk pawh khan a rawn sawi a ni. Amaherawh chu, sorkarin hma lak that tawk lo zia tichiangtu chu tukina kan Chief Guest rinna thusawi kha a ni. Aw tukin tih la ni chin lawka sawi kha a ni. Independence hnu lawka hma la tawh si, tukina i a changtu Minister in a bul tantu i ni ang u a la ti chauh khan hmalakna kha a that tawk loh zia a rawn ti lang niin ka hria. Tui thianghlim pek chungchangah hian an lut hmasa ila, Jal Jeevan Mission kan sawi aw kan hria, in za za connection an nei tawh. Chutih rual chuan hei Jal Jeevan Mission report hnuhnung ber ka rawn sawi ange. Fully functional tap hi 18.5% chauh niin tui connection hi ni in tin thleng mahse in tinin tui thianghlim an dawng lo tih hei hian a ti chiang a ni. Chuan khawpui lam an chhut leh ila Pu Speaker, Aizawl khawpuiah hian mi nuaih thum singriat kan cheng a, nitin a tui kan mamawh chu 80 million litre per day a ni. Phase one, Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase one leh Phase two a tan kawp hian 34.8 mld nitin a pump chhuak a. Chuan Phase three kan nei a, mahse tunah Vaivakawn leh Zohnuaiah a chhia a, Phase three hian 37 mld a pump chhuak a ni. A vaia kan belh khawm hian Phase one, Phase two leh Phase three kan belh khawm hian 71.8 mld a ni a. Nitin Aizawl khawpuiin ATMLD a mamawh kan tih si chuan hetianga vawiin thleng pawha sorkarin kan mamawh zat pump chhuak theitu tur khawl a la bun loh hi a ngaihtuah kan ti thei dawn em mi? Pu Speaker, sorkar hian ram humhalh kawngah te, kan tuihnar tinutu leivung mumal lo taka paih kawngah te, kawr kam ma cheng ten septic tank pipe an luh lui a an fit mai mai te lakah hian hremna a lek kawh tawk lo va. Hetiang reng a nih chuan pump tui pump tur mai bakah pump tlak kan nei lo mai dawn a ni. Chutiang hun kan thleng a nih chuan Greater Aizawl Water Supply Scheme hi Phase one atanga Phase ten pawh nei mai ila, kan mamawh tawk tui kan dawng chuang lo ang. Mizoram sorkarah pawh Department pathum tui lam kaihhnaih an awm, Public Health Engineering, Soil and Water and Soil and Water Conservation leh Irrigation and Water Resources. Heng Department pathum te zinga a tui hming pu lo ber PHE kan lam fo te hi Department dang hian an thawk tha tawk kan ti thei dawn em mi? Hun kan nei tlem si Pu Speaker faina chungchangah han lut leh ila. Ka thiante sawi ang khan Times of India chuan January 21 sang ni 24 khan an newspaper ah India ram state hrang hrang fai dan a ti chhuakin Maharashtra chu pakhatna a ni a, Mizoram chu 26 na kan ni kan hria e. Chuanin i kha ka rawn ka point a ni bawk sia ka rawn sawi ve a nih chu. Pu Speaker ka thiante sawi ang khan Thingtlang khua yma leh ngo ten kan hmel kan remhriat danin mumal lo takin bawlhhlawh thlir pawh thlir loin kan khawpawnah te kan paih mai thin a, sorkar phei chu kan beisei ngam lo. Chutiang bawkin Aizawl khaw leh khawpui dangah te pawh tunge tifai kan tih chuan yma leh ngo te an ni tlangpui. Sorkar chuan a khat tawka bawlhhlawh motor kal tir bak enge tih an neih. UDNP a inzingah hmun phiat UDNP leh AMC ten tangkawpin hmun phiattute an ruai kan siam erawh chu kan khaw Aizawl khawpui ngei pawh ti a fai tawh lo a ni tih hre chiangtu chu vawiin a rawn kal te hi kan ni. Dan kan neih. Town Sanitation Rules, dan te pawh kan nei lo awm, Town Sanitation Rules 1990 khawpui tan, Mizoram Village Sanitation Rules 2017 thingtlang tan, chu bakah khawpui pahnih enkawl tur AMC leh LMC kan nei bawk. Nimahsela nga tinge Pu Speaker, heti ang dinhmun hi kan la nih? Dan kan zama taka kan lek kawh si lo avangin mipui moral thlengin a ti chhi a, dan bawhchhiat tur kan siam tam mai mai a ni. Adopt a dustbin te kan ti, hei hi police thil campaign puitling lo tur niin ka hria. Chu awareness leh Ka dan ken kawi a kal kawp a nih loh chuan kan khawtlang hi a fai ngai lo vang. I Aizawl khawpui hian vawiini thlengin ek paih ka thiante meuh an sawi kha hmun khatah chauh kan nei. I Pu Lalni Enga ram IT ah te ek paih tam tak Aizawl khawpuiah an awm. Vanglaini newspaper chhiar ila 15 vel advertisement an awm thin. Heng te hian hmun khat an pan vek thei lo. Ti te ka ka sawi duh a. Chuanin tih thil a awm ang loin ti mai thei a rawn sawi tel ka duh a chu Mizoram hi India ramah mi sangkhat zel a chhutin Malaria kai tamna ber kan ni. Chu chu malaria nena inkaihhnawih mai kan ti mai thei a, amaherawhchu kan chheh vel kan vawn fai lohna hian malaria inthlahpung tur hi a siam a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Aw Pu Speaker, pakhat ka rawn sawi lawk a, hun ka la nei in ka hria, Cyclone Remal chhiatna avang te khan kan Phase 1 leh Phase 2 a chhia tih kan hria. Amaherawhchu ngatinge sorkar hian A spare ti mai la, a spare te a lo siam loh. Mipui nunna hnar ni hi ni si hi ngaih pawimawh tur a ni dawn lo, mitui tel loin ni thum bak an nung thei si lo a tia ka rawn sawi duh a. Pu Speaker, mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkar hian hma la tha tawk lo a ni tih heng ka point sawi bei tham tak hian a ti chiangin ka hria, a ti chiangin ka hria ni loin a ti chiang a ni, ka lawm e. Tunah chuan Malsawmzuala Chhangte Hatim Lunglei atangin mover lam sawm ang. Pu Speaker, vawiinah hian ka vei zawng tak leh ka lo thlir ngun zawng tak mai thupui mipuite hnenah hian tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkar hian hma a la tawk a ni tih ka sawi thei hi ka lawmin he hun remchang min buatsawi saktute leh i hnenah lawmthu ka sawi hmasa a ni. Ka hmaah khan kan opposition lam khan thu ngaihnawm dik zik tluak lo leh phuah chawp ni awm tak te nen buh hawp chawpin min hlui ngek mai a, mipuiin in ei tak tak hmain ei tlak chaw tak kan hlui tiang cheu. Tin, tui thianghlim pek chungchanga sorkar hmalakna hi sawi hmasa dawn ila, khawpui leh thingtlang kilkhawr berah te Sorkarin hmalakna langsar a neih mitin ina kan hmuh theih te chu tui laka sem hi a ni. Middle school pawh awm lohna khua thlengin PHE hi chu a inzam kual zek zuk a ni tih hi beng nei chuan hre rawh se. Electric khawl lian pui puiin District Headquarters leh khaw lian deuhah te tui pump vut vut mek a ni a. Thingtlangah pawh solar power energy hmang ten, grid hmang ten leh gravity hmang ten sorkar hian hmun tinah hian a remchang lai apiangah hian tui hi a la a, kawr tin hi kan pump a nih deuh ngawt mai hi a, a ni lawm ni Pu Speaker? An tui lak te chu a thianghlim em tih water treatment hmangin an en dik thlap hnuah mipuite tan an hman atan an hawng chauh zel a ni a. Heng te pawh hre lova sorkarin hma a la lo tih te hi chu an hriat lohna vang a nia, an hriat loh ang ang hian hre ve hre phak ve lohna nana chu i lo ngaidam zawk mai ang hmiang Pu Speaker. Tin, water treatment lam te kha an lo sawisel deuh niin ka hria. Water treatment hi science student ka nih thin avangin a process hi ka hre chiang a, commode atang hian tui hi la chhuak ila, treat ta ila, in ruah tui chhuan vawr ai hian a thianghlim zawk ang tih hi ka sawi duh a ni, a rin tlak a ni. Rural lamah bik hian drinking water supply ah JMM hnuaiah 55 litre per capita head a sem a ni a, chu pawh chu mi thenkhat te chuan an hre lo nge. An hai der leh mai thei ni Pu Speaker. Sorkar hi chu a tang mawle. A changtu Minister nih pawh inchuh laih laih khawpa hmala PHE Department te atangin kawr tin lui tin pam tumin an hman hlel a ni a. Kan state liability han en hian kan phak tawk zelah tui thianghlim inpekah hi chuan Sorkar hian mi rilru dik te lakah chuan mark hi a hmu sang khawp ang. Tin, confusion hi awm deuh niin ka hria. Tui kham khawp kan hmu tih hi kan thupui a ni lo reng reng. Sorkarin hma a la tha tawk em? a la tha tih hi a ni zawk. I tawng vai tawh lo ngu. Ram mipuite zawk hian kan ram hi kan chen phul leh kan dim loh lutuk avangin tui hna te a kam zel a. Tui hna tipung thei sawrkar chu van sawrkar chiah a nih avangin lei an awm ngai hek lo. Chuti chung chung chuan sawrkarin tui lakna hmun a thlak thul, ruahmanna thar a siam thul. Puh lo tur kan puh avang hian a insiam tha tur zawk mipuite hian insiam thatna chang hi kan hre lo va, accountability te hi han nei ve deuh teh ang u. Sorkar ni lovin tui hna tichhetu dik tak te hi insiam tha zawk ilang hmalakna awmsa te pawh hian kan ei seng tawp nang a ni lawm ni Pu Speaker. Kan ui leh ar te hi kan bual vel mai mai ang chu. Tin, faina lam han sawi leh ila, Central Scheme, Swachh Bharat Abhiyan, SBA, leh Mizoram Cleanliness Competition atang ten faina tura inzirtir leh buaipui hi sorkar hian hma a la nasa kher mai. Swachh Bharat te kha a rawn sawi sel a, An sawiselna contents te chu han sawi ta ila, public toilet te a fai lo. Public toilet tih fai te hi chu mipui te mawh te hi a ni ve. Hetia lo sawi ho te chu public toilet hman zawha tleuh faina chang hre lo hi an ni leh tlangpui. UD and PA, PHE department te kal tlangin khawfai an thlang a, lawman an sem thul. A duh chu a khua khuain an fai mai a ni. Mizoram Cleanliness Competition te an buatsaih a, VC leh Local Council level ah te yma ten yma te nen chang hovin faina hnatlang sawrkarin a buatsaih awl lova. Tin, hei chunga bal hi chu an bal a ni mai, sawrkar mawh a ni tawh lo. Tin, Switzerland leh Singapore te pawh hei faina veng fai lo man an sawi vak vak in kan hre chuang lo. A mipuite maw a nia, khatiang khan keini pawh hian fai ve ila, tum ve ila, democracy kan ni angin the government for the people by the people of the people, people ho hi chang ve teh ang u, ka lawm e. Chang ve teh ang u, a tih lai tak a tawp lai tak pawsi kha a nawlh khawp mai le. Ngaihnawm hlawm khawp mai zel a, point tha tak tak mipui lam atangin aw kan zirlaite kut ben kha inthlahrung lo ila tha kan tih chuan mahni pawhin Pu Lawmte fiamthu angin ben ngar ngar mai tur maw? Le, tunah chuan T Romana College atangin Philip Lalremtluanga kan sawm e. Aw, hmasain Pathian, heti lai min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu ka sawi a, tin, thu dik chiang lutuk tak mai mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma a la tha tawk lo tih sawi thei tura hun tha min petute a organizer lam te in hnenah lawmthu ka rawn sawi bawk e. Tin, beng nei chuan ka hria e, PHE lamin tui an pe teh meuh mai khawi khawi nge mawni sawi kha, mahse tunah tui in tur an nei lem, tui kha a awm tawh lo a ni maw? Chiang mai em? Mizoram ina tui kan lakna hnar ber chu lui a ni. A bikin tlawng lui atanga tui latu hi Mizoram atang hian mi 160 vel kan ni. Mizoram lui reng reng hi rain fed a ni a, a awmzia chu ruah tui ruah tui chawm a ni a, iceberg fed a nih loh vangin thalah Tui a tlem a, furah ruah tui a tam a, ruah tui a tamin lui chu a lo nu ta a. Khumi tlawng lui te leh lui hrang hrang tui kan lakna tui tui filter na khawl kan neih chhiat em avangin damdawi bleaching an phul nasa em em a. Chumi damdawi bleaching an phul nasat em avang chuan natna chi hrang hrang leh damlohna chi hrang hrang kan lo kai ta a. Chung zinga langsar zual te chu sam tla nasa te, lu phut nasa te, zun kawng tha lo ta lutuk te hi research nei a chak awm khawp mai. Kan tui in a nih loh te chuan khawi tang nge ni anga kan heng dam lohna leh hrisel lohna te hi kan tui in atang a inkung kaih vek a ni. Hei ai chuan water recycling lam te hi water recycling khawl te hi sorkar in chah lut ta zawk se tun thlengah la chah lut loh chhan hi a rilru nat thlak. Heng thilah hi chuan ram changkang zawk Singapore leh Japan ramah te hian ah Japan ram te hi an entawn tlak lutuk, an toilet tui thlengin zu in tlak a. Mizoram lui atan hian sorkar hian sum te hi invest ve se, improve and maintenance te sorkar atang hmuh tur reng reng a awm lo. Tui thianghlim chhuahna khawl, awlsam taka mipui ina tui kan neih theihna tur. Water vending machine Aizawl Smart City Ltd kan tih te hi in rawn la sawi lo zawk a, in rawn sawi ka ring a mahse ka sawi tho ang a. An maintain tha lo a ni. An dah teh meuh mai kan mipui tan tui thianghlim mahse an maintain lo maw? Kan thupuiin engtin nge sawi? Tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma la tha tawk a ni a inti. Hma te chu la teh meuh mai a la tha lo. Chung water vending machine an tih Aizawl Smart City Ltd te kha an an chhawm thunzawm chhunzawm tawh lo a, chuvang chuan thatlai reng reng a nei lo a, naupang harh deuh hlek cheng thir naupang harh deuh hlekin hmawlhte laiin cheng thir ah kheuh chhuah kherh chhuah tumin hmawlhte hmangin an kher an kher mai ni. Faina kawngah chuan kan public drain that lo zia hi a hre chiangtu vek kan ni ang. Rei deih ngai rei deih turin siam ngai hek lo, maintenance mumal tak awm lo bawk a, tiraw in ti ve tho em? Heng avang hian tlawmngai pawl hrang hrangin hma an la ta zawk a, keini college naupang college kal lai te, zirlai naupang te, Zoram fai loh hlau a, bawlhhlawh bawlhhlawh thian fai tura tlawmngai pawl ina an din Save the Riparians na china an rawn sawi te kha Pu Roma Pu Roma hmar hoin faina kawngah hma an la nasa em em a, sorkar hnenah pawh puihna te an dil a, puihna an dil hma kha chuan sorkarin puihna pakhat mah an pe lo a, sorkar puihna tel loin hma an la char char tho a ni. Chuvang chuan sorkarin hma an la tha lo kan ti thei ang. Public toilet zawng zawng hi hman tlak loh, hei chu kan chiang vek a ni. Sorkar office leh hospital toilet te pawh kal kual chhin ila, MBSC office ah tak ngial pawh han kal kual chhin bawk ila, an office luh phei a, an corridor phei zawng zawng hi a zungin an siam tir atanga luah lum thar phawt atang hian a hing nghal hum hum mai a ni. A bik takin Aizawl khawpuiah hian drainage system hi chhe em em a, a chhiat em avangin kan tui lakna hnar ber a aw tlawngah te pawh bawlhhlawh zawng zawng a tla a, sorkar mit a tlai aniang hmalakna pakhat mah an nei leh thei lo a nih chu. Chuan a tawpna chuti rualin mipui pawh hi kan dem awm tho a, sorkar an dem awm a, an dem awm rual rualin Puitling atanga naupang thlengin felfai inzirtir la ngai vek kan ni, ka lawm e. Le tunah chuan mover atangin Mizoram Law College atangin Lalhmangaihsanga kan sawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Kawr tui leh chite lui tui ni lo, sorkar tui sem hmanga inbual fai a, helaia fai taka lo kal te hmaa thu dik awm sa ka sawi thei tur hi ka lawm hle mai. Pu Speaker, sorkarin mipuite hnenah tui thianghlim pe turin theihtawp a chhuah a, chung an an hmalakna te chu inen duh chuan Economic Survey of Mizoram 2024 to 2025 ah khanin lo en rawh u. Tah khanin hmuh thei ang, Jal Jeevan Mission hmangin E khaw zaruk 37, khaw per nen khaw zasarih 28 a nih chu. Chungah chuan Functional Household Tap Connection, FHTC, kan tih kha chhungkaw nuaih khat sing thum sang thum sawmruk hnenah a pe tawh a ni. Kha kha sorkarin hma lo kan ti thei dawn mi Pu Speaker. Sorkar hian pawisa nei bik reng lova khang tur khan a nei reng bik lo. Loan te la hialin tui thianghlim in pe turin hma la sin. Nabard loan hmangin khaw pakua hnenah khawpui lian pali leh khaw khawpui dang khaw te deuh te hnenah tunah hianin khaw pakua hnenah hlawhtling takin tui a pe tawh a ni. Nesit hmangin a siam bawk a, a hmuh theih ang anga sorkarin tui siam nan a hmang thin a ni, tui tui lak nan UDNPA sum te khang sum hran hran pawh khawm khan tui thianghlim min pe turin tan a la a ni tih kha kan hriat ve ngai. Hei hi Mizoram sorkar chuanin Aizawlah tui tunah tui ka indaih lo hle, kan tui inte a thianghlim tawk lo ve, natna kan kai phah e in ti mai thei. Kha kha thil dik lo leh thu vuvuk a ni. Bureau Bureau of Standard of India in a tarlan dan chuan tui thianghlim Tia hman theih tur a siamah hian Aizawla tuna kan tui hman mek hi a tling var var. Chu pawh chu Economic Survey of India bawk kha Mizoramah bawk kha in lo en dawn nia. Kha kha sorkar Planning and Programme Implementation in an tih chhuah thu dik nia ngaih a ni. Kha baka thu dik leh chuang tur a awm tawh lo. Tin, faina chungchang kan sorkarin hma la tha hle a, theihtawp a chhuah a ni. Tin, luikawrah bawlhhlawh peih mai thin khan a peihna hmun a siam a, chutah chuan kan peih ta. Hma kan va sawn tak em? State sorkar kan hmu, Sangkhat 72 te chuan inang tawh lo tak a ni. Kan sorkar department hma lak that zia hre chiangtu kan ni. In kawtkaia bung in bawlhhlawh an rawn seng khawm a, chu chu collection centre ah dahin tunah hian in khang dry waste in tih te, wet waste in tih ni khatah hian Aizawl bikah hian kan sawi teh ang, kha pawh in Economic Survey of Mizoram in a tarlan dan chuan Aizawl bikah hian ni khatah 1.119.42 TPD, ton per day, hi bawlhhlawh a la thin i chung zingah chuan dry waste hi 7.98 TPD ni khatah a hralh chhuak tlangpui nia ngaih a ni a. Tin, mechanical plant tunah hian composition plant tuirialah hian dry waste hi 50 TPD tihral theihna leh decompose theihna kha mi lei tha a tihchhuah theihna kha a nei a. Economic Survey of Mizoram-a a lan dan chuan August to September 2014 chhung khan metric ton 1.3 hi a hralh chhuak a ni. Khumi hmun atang khuan a va lawmawm tak em, sum hmuh nan bawlhhlawh kan hmang tan ta. UDNPA hla hmalakna in 1.294 crore hi tuilakna leh kawr tui luanna neih that nan kan hmang vek zel bawk a ni. Drainage system siam nan kum 2023, 24 financial year chhung khan khati zat teh meuh kha sorkarin a hmang a nih chu. Tin, faina chungchangah hma la that hma la thiam hle. Kutkea local council te, village council te a hmang thiam tlat. Tin, I hemi a hman thiam dan chu MGNREGA scheme hmang ten khawlai tihfai nan khawlai tihfai nan inhlawhna thingtlang lamah te an siam a, tin i faina lawmman intihsiakna te a siam thin a ni. Kha kan hriat angai Mizoram hi ODF village zazuk 46 kan ni tawh a tunah, tin kum 2020 khan kan khawpui lian pahnih Lunglei leh Aizawl chuan Swachh Surveksha 2023 ah lawmman an la ve ve a ni kha faina avangin. Tin, kum 1972 sorkar puitling kan neih ve chauh, kum 53 erawh awr a ni ta. Tin, chungmi-ah chuanin ram changkang te nena la intehkhin viau chi kan la ni lo. Kan thang zel a, kan la thang zel a, kan fai anga tui thianghlim kan la neih bel zel bawk ang. Ka lawm e Pu Speaker. Aw le, tunah chuan Din Sawmkimi Hrangbana College atangin opposer lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. A boring chho tan riau mai a, ri nghal pawp pawp tawh mai ang aw. Kan mover te khan kan tui tlan lai hi a thianghlim tawk e an rawn ti a. An tan chuan a thianghlim tawk a ni mahna, ka tan chuan a thianghlim tawk ve tlat lo. Kan lui tlan lai tlawng lui fintu Tuikua luiah sawn ek khawh luh tirtu source 15 zet an hrem zo chiah a ni. Hei hi lehlam te chuanin an sawi tur ka hre leh sa a, kan sorkarin a hrem chuan kan sorkar chuan hma a la tha tawk tihna a ni mai lo mi? A ni mai lo. Kan sorkar khan a hre reng a, mahse kan ram hmangaihtu pi chhuangin court-ah ka khing ang che u tia a vo hun kher hi a nghak a ni. Kan sorkar hi mipui ten kan nawr loh chuan amahin hma lak reng reng hi a tum lo va. Pu Speaker, kan sorkar hian naute ang mai a, Bawihte, Bawihte, hei hi ti rawh le, kan tih hun hi em ni a phut tih zawhna hi ka rawn siam duh a ni. Tin, Pu Speaker, hmanni deuh atang khan tui connection hi a mumal lo em em a, nu ho phei chu an phun nasa a ni. Hei hi a chhan Mi tlangpuina kan hriat danah chuan kan tlawng lui nu lutuk khu a ni a, a chhan kan hriat dan hi a dik reng bawk a. Mahse, hemi phena a chhan dik tak erawh chu kan DFO, Aizawl Forest Division hoina dan bawh chhiain Forest Clearance nei hauh lovin kan tlawng lui bula Reserve Forest pal tlangin kawng an lo siam piap piap mai a. Chu chuan kan kan tlawng lui chu Pump hlei thei lo khawp a nu in a lo siam a ni. Hei hi kan sorkar hianin engvangin nge hma lak a tum miah loh? Heti khawp a kan tan kan tawng lui hi a ngaihsak lo em em mai hi nang leh kei hriat loh hian lui dang tan hi a ruk hian a nei ni lo maw ti rawh u. Tin, Pu Speaker, hmania kan sorkar hian. Kum 1974 a Water Prevention and Pollution Control Act a lo siam chu mipuiten tui thianghlim leh zual zawk kan neih theih nan kum 2024 khan a rawn siam tha a, a upgrade a nih ber chu. Chu chu tha hi kan ti khawp mai a, kan inchhungah ngei tui thianghlim zawk kan nei ve tawh dawn a nih hi a ka ti a. Amaherawh chu mahniah khan PHE department ah kan va leng a, He dan hi engtin nge in bawh zui le aw kan va ti dek dek a, chutiang kan va hre ngai lo ve, min lo ti nih chu mawle. Kan sorkar hian mipuite dan hmanga min hrem min hrem lai hian dan zawm tur a nei ve tho tih hi theihnghilh bik suh se. Tin, Aizawlah hian mi nuaili 10,000 leh 50 zet kan awm a. Zing tina mahni toilet-a inthiar hi mi nuaili bawr vel angin chhut ta ila. Chung mi nuaili zawng zawng zing tina an inthiarna chu AMC area chhung zawng zawngah hian kan sorkar hian an inthiarna peih tur chu hmun pakhat lai mai min siamsak a nih chu mawle. A va han tam tak em! A hmun a zau tha ngang aniang a, a len vek khi a ring aniang. Tin, kan ding lama mite khanin kawnga ek kan ek tawh loh thu kha an rawn sawi an rawn sawi a. Mahse, toilet kan nei hnua kan ek hnu pawh hian kan ek peihna tur hi kan sorkarin min siamsak chuang lo. Tin, hei Pu Speaker, nang leh kei chauhin hetianga ram faina te, ram bawlhhlawh kan veina te hi a tawk zo lo va, mipuite hian buaipui luih luih mah ila, kan sorkar ber hian bawlhhlawh peihna tur te, leivung peihna tur te, Ek peihna tur te hi min siam sak si loh chuan nang leh kei hi kan ram tifaitu emaw, bawlhhlawh thianfaitu ni lovin bawlhhlawh awmna sawn kual vel mai mai tu bak hi kan lo ni reng reng lo a ni. Chuvangin nang leh kei hian kan hmel hriat ngai loh mi zun leh ram thiarna thi tui nena inpawlh chu kan sorkar zarah liau liau hian kan inchhung ngeiah chhawp chhuah sakin kan awm ta a ni. Tin, heti hian a tawp kan khar ang a, keini lam chuanin kan sorkar hnenah hian ngen duh kan nei a ni. Amah innghat mipuite tan hian tui thianghlim zawk, bawlhhlawh kai lo hi min chhawp chhuah sak ve tawh turin inngaitlawm takin kan rawn ngen a ni e, ka lawm e. Aw, ngaihnawm par par hle mai a hmasa mi nen pawh khan han ka en dik tur ni sela thiam van har dawn em, ngaihnawm chho tul tul mai. Le tunah chuan mover atangin Government Aizawl West College zirlai TJ Malsawm Tluangi lo sawm ve leh ang. Pu Speaker leh Judge zawm tak tak te chibai ka buk a che u. Pu Speaker, vawiinah mipui hnena tui thianghlim leh faina kawngah sorkar hian hma a la tha tawk a ni tih sawi thei tura hun tha tak min pek avangin ka lawm e. Sir John Wesley-a'n Cleanliness is next to godliness tih thu a lo sawi kha keinin kan lusei tawng taka kan lehlin phei chuan fai hi Pathian kan an teuhna ber a ni tih pawhin kan let thei mai awm e. He thu hi keini Mizote chuan khawthlang mite tawngkam mah ni se kan ta neih ti ila kan sawi sual lovang. He thu kan hriat hian kan rilruah faina hlir a lo lang mai awm e. A ni lawm ni Pu Speaker. Mizorama Kristianna a lo luh hma kha chuan bal tak kan ni. Khatia chanchin tha in min rawn luh chilh hnuah tlem chuan inbual kan peih ve ta deuh. Ram a lo chhang lian zel a, mihringin hma kan lo sawn zel a. Kan pi leh pute hun ngaihtuah chuan fai tawh tak kan ni. Anni hun laia fai sarin an chakna khawvelah kan awm mek a ni. Faina chungchang bik hi tawi tein han inthlur bing ila. Kum 2014 khan kan Prime Minister zahawm tak Pu Modi a kal tlangin Swachh Bharat Abhiyan chu India ramin kan lo hmelhriat a nih kha. He Swachh Bharat Abhiyan hi keini Mizote ngei pawhin kan lo hmang tangkai viau a ni awm e. Kan Mizoram sorkar pawh Mizoram a lo fai a, a lo thianghlim zual nan hma nasa takin a la mek tih tun thlengin kan hmu a. Heng zul zui hian kum tin faina hapta kan kalpui thin a nih kha. Kan chhehvel lui kawr kawngpui leh a dangte tihfai hna kan thawk mup mup zel mai a ni. India ram khawpui ber Delhi ah te chuan bawlhhlawh bawm public place ah te, university area ah te pawh a awm mang lo va. Mizoram heng kan hmuh hian Mizoram mipuite chu kan vanei tak kan ni a, sorkarin faina ngai pawimawhin bawlhhlawh a paihna tur vantlang hmun tinah a dah a, chumi bawlhhlawh kan paih pawh chu a paihna tur hmun dik tak dumping site tha tak a duang fel sa bawk a ni. Aizawl khaw chhungah ngei pawh hian Vengtin Local Council kal tlangin veng chhung tihfai hnatlang te vengtinin kan neih thin a nih kha. MGNREGA keinin ni zaih inhlawhna kan tih kha. Heng a kan tih ah te pawh veng chhung tin tifaiin mipui te kan phe suau suau thin a nih kha. Heng atang te pawh hian keini mipui te hianin sorkar in kawng hrang hranga faina chungchanga ke a pen nasat zia hi kan hmu thei a ni lawm ni Pu Speaker. Zokhaw lam han hrut leh ila, thingtlangah te pawh hian an vantlang inthiarna public toilet te hi keini ai mahin an vawng fai ti ila kan sawi sual lo vang. Kum engemaw zat kal ta kha chuan vantlang inthiarna ah khan excreta hmuh tur hi a awm leh nawlh zel mai a. Mahse tunah erawh chuan sorkarin tha takin a vawng a, vantlang hmun ual au taka han inthiar mai te pawh kan tlem sawt hle in timang kan awm tawh lo. Heta chang ringawt pawh hian sorkar hian hma a la tha tawk a ni tih kan hmu thei a ni. Pu Speaker, tui thianghlim pek chungchangah han pakai ta ila, tui, water, hi mihring hian kan mamawh em em mai a, boruak leh tui tel lo hian kan nung thei lo a ni. Scientific term tak pawha sawi chuan kan taksa a 60% hi tui a ni. Mihringin tui kan intam loh chuan kan dehydrate a, kan lo chau a, chu chu a hlauhawm hle a ni. Hei hi kan sorkar chuan hre rengin Mipuite tan tui thianghlim hi kum tin mai hian min chhawp chhuah sak a ni. PHD depart PHE department lam pawhin an theih tawp chhuahin mipuite tan tiin fur tui lian karah pawh tui nu lutuk sem lovin mipuite tana hlauhawm lo tur tui tih thianghlimna chlorine hi liter khatah 2 mg Zel PHE department lama kan civil engineer ten uluk takin an lo sawngbawl thin a, chutianga hma an an lakna zarah leh thawhrimna rah chu keini Mizo mipuite chuan kan lo chhawr hle a ni. Champhai lamah pawh an khaw chawmtu ber tuipui leh a kam vel pawh hmuh theihin a fai a ni. Heng. Kan sorkar leh a hnuaia department awmte hian tiang hian hma lo lo se chu vawiinah hian bal tak leh dang ro dang chara awm kan awm fer fur a rinawm a ni lawm ni Pu Speaker. Kan chheh vel han thlir hian India ram khawpui hrang hrang ah tui thianghlim in tur leh hman turah pawh kan ram hi kan van nei em em a, India ram khawpui dang tena an tih theih loh leh ngaih pawimawh tawk loh te hi kan Mizoram sorkar chuan A vei em em a, nasa takin hma a la bawk a nih hi. Mimal mimir hna mah ni se, mahni hma latu an awm chuan loh chuan awmzia a awm lo a, ram hruaitu an that a, an department chan an vil hneh chuan tui thianghlim kan hniang hnarna leh faina kawngah nasa takin ke kan pen chho zel mai a ni. Chuvang chuan heng ka points lo sawi tawh zawng zawng atang khan Kan chheh vel hi han thlir ila, mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah hian sorkar hian hma a la tha tawk em em tih a chiang hle a ni, ka lawm e. TJ Malsawm Tluangi, Kan lawm e. Sawi tawh ngei inbuatsaihna tha tlangah kha point tha deuh deuh mai a kha kan rawn luhchilh tlang ta zel a. Tunah chuan a poster atangin Malsawmzuala Pachuau, Mizoram Christian College tiraw? Awi lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Kei chu vawiina in hma ka rawn din chhuah theih chhan chu sorkarin tui tha, tui thianghlim min pek loh avanga tui khura ka inbual vang a ni e. Tin, Pu Moderator, kan ding lama mite, kan mover sawm tak te khan tui thianghlim kan dawng tha, sorkarin hma la tha an rawn ti a, Pu Moderator, Mizo tawng takin kan sawi nge, tuna mi kha thi beh loh thu a ni e. Tin, ka han sawi zel ang a, sorkarin hma la tha kan ti a, amaherawh chu sorkar ai chuan NGO kan tih leh Kristian pawl kan tih te hian hma la tha zawk mai lo maw tiin Pu Moderator ka ngaihtuah thin a ni. Kum sanghnih sawm kum sanghnih sawm pakua October ni thum khan Aizawl Aizawl Municipal Corporation, AMC, kan tih te chuan Aizawl Aizawl khawpui hi free plastic free Free plastic city an tih ni chu mawle Pu Speaker, awi awm loh lutuk. Tin, kum 2020 atanga kum 2021 inkara Aizawl mi eh Lunglei mipui te tui dawn tura an tih cheng mak ta cheng min lo hre thiam ula liter mak ta duai kua an tih kha Pu Moderator, kum 2021 ah khan Lunglei mipui ten liter mak ta duai khat chiah chu han dawng a mawle. Tin, nachinah kan mover zawm tak khan kum kum sawm kum 2024 March 15 Pu Laltlanzoa article ziah kha a rawn sawi a, khatah khan bawlhhlawh paih motor 150 chiah an tir chhuak a, Pu Pu Speaker, Aizawl khawpui tifaitu tur tan chuan 150 chu tlem deuh lo maw? Ka hnatlang ve tawh Pu Speaker, khitah school pui kawn atanga khawlai Thakthing bazar thleng tifai tur khuan bawlhhlawh motor pakhat pawh hi a leng zo lo. Chutiang khawp chuan Aizawl khawpui hian bawlhhlawh kan ngah lutuk. Tin, sorkarin Adopt adopt a dustbin an ti. Hei hi lo adopt ringawt ta ila khawpui ti khawpui ti bal tu ni mai zawk lo maw? Kan adopt ringawt a adopt tu ten an buaipui leh si lo chuan adopt khan awmzia awm dawn em ni? Tin, fur khua fur khua lo thleng a ruah tui kan dawng a, amaherawh chu eng nge thleng kan tih chuan lei min a ni. Heng te hi a thlenna chhan An ngaihtuah ngai em Pu Speaker? A thlenna chhan chu tui luan kawr tha bawlhhlawh kan peih that loh vang a ni. Tin, lei min thlen hnuah chiah sorkarin hma la a, Pu Moderator tichuan sorkar chuan hma la tha kan ti thei ngam dawn em ni? Tin, Aizawl, Aizawl hi Smart City kan ti a, Pu Moderator, khawpui hi an kal kual a, Aizawl Smart City smart loh zia chu i hriat chian ka ring. Kha heng kal kuala luih ekna tur leh zunna tur pawh hi a tlem ni, smart city ve si. A awm chhun te lah hi zunna tlak lo a ni leh nghal. Kan zung inah e suh tih te kan la tar leh zui a, tin heng te hi a tifaitu tur te leh khawtlang tifaitu tur te hi sorkarin han dah se, Pu Moderator khawpui fai kan neih mai bakah employee generate leh economic growth ah nasa takin min pui mai lo maw? Aizawl khaw chungah hian eng sum dawnna nge hlawk kan tih chuan a thlawna eh private a tui zuar tui sem te hi a ni. Chu chu eng vang nge kan tih chuan Pu Speaker, sorkarin tui thianghlim tha min pek tawk loh vang a ni mai lo maw? Tin, chu mai bakah sumdawng thar an lo awm, bawlhhlawh khawn a sumdawng an awm, chungte pawh chu sorkarin hma lak that loh vang a ni mai lo maw? Tin, Vanglai nia kan en thin, nachinah mover te pawn an rawn sawi. Vanglai nia tukin zeng vanglai ni kan chhiar chuan ek peih thei septic tank khat kan hmu heng te hian an peihna kan hre vek. Pu Moderator, literacy 100% Mizorama lehkha thiam rawlh te hian mahni ek ami kan in ni. Tin Pu Moderator ti hian kan khar duh a, Benjamin Franklin chuan tui chhun chhuah a tui a kan hunah chiah tui hlut zia i hria ang a ti a, Pu Moderator helaia helaia kan thalai awm helai lo kal khawm te ho u sorkarin hma a lak loh chuan keimahni mipui te hian lo mi hma la tur chu ka lawm e. Sawmzuala chu kan lawm e. Mi pali an la awm a le Ti Vanlal Chhuanawma kan sawm anga ani hi aw Zethankima College a ni. Aw kut bengin lo lawm ang Ti Vanlal Chhuanawma. Ka lawm e. A hmasain vawiin tiang program tha tak kan neih theihna avanga Government Aizawl College te Golden Jubilee ropui tak kum 50 chhung hlawhtling taka in college a lo kal thawih tawhna avangin Government Zetankima College aiawh pawhin in kal zelna tura duhsakna sang tak kan hlan cheu a. Hei ka hmaah khanin An rawn ti deuh teuh tawh a, detail tha tak tak a rawn sawi tawh ta a ni. Khatah khanin vawinia helai hmuna rawn kal khawm te hian kan hlawkpui thla kan hlawkpui tlang theuhin ka ring a, tah chuanin kei chu ka rawn hmanhmawh dawn lo a, ka hma mite khan hmanhmawh khawp mai a, a then kha hei nileng hun kan nei lawm le ka tih laiin an ni kha chuan tawng deuh par par mai a, kha tih lai vang khanin hmanhmawh a ngai hi ka ti lo a, tah chuanin kan judge zahawm tak tak te kan han ti nge. Lo ngaihtuah mah ula, khaw khatah hianin nu pakhat hi kilometer khat emaw anmahni khaw thenawmah daih te tuichawi turin han kal dawn ta sela a hahthlak dawn lutuk a ni. Chutiang chu kan ram hun kal tawhah kha chuanin tui hnar a hla a, hmun hla tak takah te tuichawi tur an kal ngai thin ta a ni. Amaherawhchu vawinia chuanin in tinah awlsam takin tui kan lo herh haw thei tawh ta a, chu chu engvang nge kan tih chuanin sorkar in tha taka hna a thawh vang a ni. Tah chuanin a hmasa bera ka rawn sawi duh chu tui hi ni e. nunna a ni. Tui tel lo chuanin kan nung thei lo, engmah a tih thei lo a ni. Tah chuanin enge kan sorkar hianin a lo thawh tawh ropui tak tak ka hma miten an lo la sawi loh pakhat chu hei hi ni. Mizoram sorkar hianin Water Supply Scheme lian tham tak tak a kalpui a, chung zingah chuanin Urban and Rural a awm ta a ni. Greater Aizawl, Greater Lunglei, Greater Bairabi te leh District leh khaw level ah hianin tha tam tak a la awm ta a ni. Tah chuanin Greater Water Supply Scheme hi phase thumin a kal ta a ni. Chu phase thum chu heti hian a kal a, a hmasa berah chuanin initial stage a ti ta a ni. Tuna ka sawi mek hi enge a awmzia kan tih chuan sorkar ina a thawh that zia hi ka rawn fiah dawn a ni. Initial stage ah chuanin Greater Aizawl Water Supply Scheme ah hian Aizawl ah ngawr ngawr pawh hianin Initial stage ah hianin water supply hi mi singkua zali leh sawm zali sawmnga pathum thleng thei a ni initial stage hi. Chuanin intermediate stage hian a chhunzawm leh ta. Chu chu mi nuai khat singkua sangriat leh zanga thleng thei turin hei hi duan a ni. Tah chuanin a ultimate goal sorkarin a ultimate goal ah chuanin mi nuai thum singkhat Hei hi tun atang kum nga lo la awm turah pawh kan kham khawp tui min pe thei tura duan a ni. Chung zawng zawng chu eng nge? Heng hi Long Term Water Supply Scheme kan ti ta a ni. Hei eng nge a lan, eng nge a tih tir tum tih chuanin sorkar ina hma a lak that zia hi a lang chiang em em a ni. Tah chuanin eh Jal Jeevan Mission chungchangah khan Jal Jal Jeevan Mission ah khanin hei kan la sawi tam tawk loh pakhat chu India ram pumpuiah hianin za a thena 86, 86%, lai hianin Functional Household Tap Connection kan ti ta, chu chu FHTC in ta a ni. FHTC hi 86% India rama in tin ah hianin za a 86 tui tha kan lo dawng tawh ta a ni. Chutiang khawp chu a ni a. A hma awmzia chu FHTC ah hianin mi nuaih khat 1.33 lakh a ni tawh ta a ni. Tah chuanin hei hi public institution tam tak a cover tawh ta. Tah chuanin school 2168 awmah hian 2013 a cover tawh a. Anganwadi Centre 1183 ah hian 1126 a cover tel tawh a ni. He kan sorkar chak tak hianin hmalakna chi hrang hrang a lo nei tawh ta. Chung zingah chuanin pakhatah a langsar em em chu enge kan tih chuanin kan chhiar anga kum 2019 khan 3.23 crore rural household ah tui connection an hmu a ni. Chumi hnuah kum 2025 ah hianin 14.9 crore rural household ah hianin FHTC tui connection in tinah an lo hmu tawh ta a ni. Chu chu enge a lantir kan tih chuanin khang a vaiin 11.6 crore a ni ta a ni. In tinah tui a thleng vek tawh a ni. Vawiini ah kan rawn thleng a, hetah college hall kan rawn thleng a, Duh tawka herh haw tur tui a awm a ni. Veng tin, in tin, kil tinah, school building khawiah pawh han kal ila tui herh haw tur hi a tam em em tu a ni. Chu chuan eng nge lantir kan tih chuan vawinia kan debate thupui sorkar hianin tui a sem tha tawk a ni, tui thianghlim a sem tha tawk a ni tih ah hian aw a sem tha tawk e tiin ka khar dawn a ni, ka lawm e. Hi Vanlal Chhuanawma. Jethankim College kan lawm e. Le tichuan hei pa thum an la awm a, opposer lam pahnih an la awm a, hnunung ber dawttu opposer lam atang phei hi chuan hei a hnungah hian pahnih Aizawl pawn lam an lo awm a ni. Lalruattluanga Government Serchhip College Kan sawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Vawiinah mipui hnena tui thianghlim pek leh faina kawngah sorkarin hma a la thu tawk a ni tih hnial thla thei tura hun tha min pek avangin ka lawm e. Vawiinah hian in la hriat ngai loh ka rawn sawi dawn lo va, in hriat tawh sa vek nitina in nunpui sorkarin tui thianghlim pek leh faina kawnga hma a lak that tawk loh zia ka rawn sawi dawn a, chu chu in hriat sa vek nitina in nunpui a ni. Tui thianghlim mipuite hnena pek tumin sorkarin nasa takin hma a la a, mahse a pek tur tui a awm tha lo. Chu chu engvang e? Tui hnar humhalhna kawnga kan thawh that loh vang a ni. A nih, tui hnar humhalhna kawnga thawk tur chu tunge? Yma mi? Nge kohhran kan dem leh dawn a mi? Sorkar a ni. Tui hnar humhalhna a hma la tur chu sorkar a ni. Engvangin nge kan tui hnar a tlem tial tial? Thal laiin tui pump tur a awm tha ngai tawh lo. Chu chu engvang nge? Sorkarin tui hnar humhalhna kawnga hma a lak that tawk loh vang a ni. Thal laiin tui pump tur a tlem avangin kan buai a, furah tui a tam lutuk avangin kan buai leh a. Sorkar chuan hma a la tha hle a ni lo aniang. Tin, fur laiin tui a tam a, marawh chu nu em em a ni, enge chhan kan tih chuan leivung peih dan in a zir lo a ni. NHIDCL tih te, PWD tih ten kawng an siam a, kawng an lai thin a ni. An kawng laih vung chu a rem lai laiah an hnawl thla tawp a, Mizoram chu tlang rama awm kan ni a, hawi laiah pawh hian awm ila kan thlang lamah hian kawr hi awm vek ringawt mai a ni. Chung kawr awm chuan lui lian zawk a fin leh a, chung lui lian zawk te chu tui in tura kan pump thin an ni. Chu chu leivungin a hnawh khah avangin pump theih a ni lo. Chu chu leivung paihna turah hian regulation mumal tak a awm vek a, Chung regulation mumal tak awm chu sorkarin a a regulate tha lo a ni. A paih danah a fu lo tam tak a awm a, chu chu Serchhip atanga rawn kal ka nia, ka rawn kal kawngah ka mit ngeiin ka hmu a ni. Chu chu sorkarin hma a la a, a um zui a nih chuan khang leivung peih dan dik lo zawng zawng kha a chhui chhuak anga a hrem tawh ang. Tun thlengin A la hrem lo a, leivung peih dan, paih dan a ngai a, chumi ina a nghawng pawh a ngai a, tui lamah chuvang kan harsatna pawh a la ngai reng a ni. A dawt lehah chuan Pu Speaker, dan chu kan siam tha a, sorkar hian dan chu a siam tha khawp mai. Amaherawh chu a bawh zuina lamah hian a chhia a ni. Sorkar hian dan chu tha tak tak a nei a, Kha mover lamin an rawn sawi teuh tawh. Tui thianghlim mipuite hnena sem kawngah phei chuan dan leh scheme tha tak tak a siam reng a, amaherawh chu chu dan rah chhuah chu khawiah nge a awm? Chu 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 dan chu a tha a, sorkar hian hna a thawk tha tak tak a nih chuan hmuh theihin a lang tur a ni. Chu chu khawiah mah hmuh theihin a lang chhuak lo. Central sorkar leh Mizoram sorkarin tangkawpin nasa takin hma a la a, mahse chanchin thar kan hmuh thin kan buaipui em em chu pipe chhia tih te, khawl chhia tih vel a ni reng. Chu sorkarin hma la tha ni se, chutiang chu pipe chhe thei a awm em tih vel zawng zawng ngaihtuah fel thin ni sela, khawiah mah chutiang buaina chu kan hre tawh lovang. A dawt lehah chuan Pu Speaker, faina chu kan thinlung atangin a intan tur a ni. Biate khua khi an fai em em a, an ngaihsan awm em em a ni. Khimire khua an ngaihsan awm em em a, an fai em em chhan chu an thinlungah faina a awm a ni. Khi khaw fai takah hian an kal la, helai vela bawlhhlawh i paih mai mai ang hian i paih mai mai ngam teuh lo. I paih mai mai a nih pawhin Naupang a rawn hmu hmasa berin a chhar anga bawlhhlawh bawm an paih leh mai ang. An thinlungah faina a awm a ni. Chu chu Mizoram mipuitena kan mamawh chu a ni. Sorkar hian kan thalai naupangte, naupang zawkte rilruah faina tuh a tum tak tak a nih chuan kan zirlai buah te hian a awm thluah tawh ang. Primary school kan kal lai vel kha chuan a awm thluah a, kan zir ve thinin ka hria. Amaherawhchu kan zir chhunzawm rei lo. Tun ang ringa kan kal a nih chuan Pu Speaker, kan la bal reng ang. Ka lawm e. Aw, Serchhip atanga lo kal a ni bawk a, bialtu mla aw phawi te pawh ang khawp mai, dum dum mai a maw ngaihnawm khawp mai. Le, HC Lalrinfela, Hrambana College atangin kan sawm ang a. Pu Speaker, ka lawm e. Vawiinah hianin tui connection sem chungchang sawi tura lo kal kan ni lova, tui thianghlim leh intlak sorkarin min pek hmalakna sawi tura lo kal kan ni. A hmasain sorkar hianin tui hrisel leh intlak kan neihna tur hi a ngaimawh em em a, tui connection ringawt hi a ngaihtuah lo. Engtin nge a hmalakna hrang hrang te chu kan hmuh theih kan tih chuanin, Swachh Bharat Mission Gramin hnuaiah thingtlangah Plastic Waste Management Centre 13 lai a siam sak a, chu mai a ni lo, Individual Individual Household Latrine kan tih IHHL kaltlangin toilet 7000 riat chuang lai a lo siam sak tawh a ni, chu mai a ni lo, ek khur kan tih kan khingpui ten an lo phun an lo phun kha thingtlangah ringawt pawh 7900 chuang a lo siam sak tawh. Eng dinhmuna he thil hi sawi thei ngei ka ni kan tih chuan keini chuan sorkar hmalakna kan hre chiang a, online resource kan ring lo, a hmunah ngei kan zuk kal chin a, PHE officer ngei te kan zuk bia a ni Pu Speaker. Tin, thil chiang sa chu ih enge thianghlimna enge Thianghlimna ih enge thianghlimna kawngah hianin kan thinlung atangin a inchang tur a chan tur te a rawn ti a, amaherawh chu Pu Speaker hei hi thudik a ni, an enge kel bang liak ang mai khanin an aw rawl zawng zawng nen khanin thudik thiam tak mai khan a rawn sawi a, amaherawh chu Pu Speaker thudik chu au rin a ngai lo, a ring tawk em em, enge thudik chu kan tih, thudik chu sorkar hianin hma a la tha a, mipuite hianin kan zir thiam lo mai a ni tih hi a ni. Faina hi kan thinlung atangin tan tur te a rawn ti a, kan thinlung chu eng nge? Mipuite, sorkar a mi eng nge? Sorkar hi eng emawni deuh hlek se, tui vang se, kan dem nghal luai luai, tui awm loh thu te kan sawi a, chu chu sorkar thiam lo a mi, sorkarin tui kha rawn siam a mi ni hauh lo ve. Tin, kan tui nei loh chhan te hi kan han ngaihtuah hianin, A chhak lawk a, kan bawlhhlawh peih lo hlawm khawh lo in eng nge lo awm khawm in lo dal te kha lo ni, chu chu sorkar thiam lo a mi, kan room kawt kai lawk ah te bawlhhlawh bawm a awm a, peih tur ngah a hnek in kan tukverh atangin kan han peih leh hram a, chu chu eng nge sorkar thiam lo a nih na lai, sorkar nge mawni sorkar kha tukverh ah khanin a Pal rawn hung sak turin a duh nge mawni? Sorkar chuanin a theih tawpin chan a la tawh a, chan a la mek zel bawk a ni tih hi Pu Speaker vawiinah hianin ka rawn sawi a. Tin, enge khur kan eh khur kan nei mumal lo te kha a rawn ti a, chhiar chiang se ka duh. Chiteah Sewerage Treatment Plant 10 MLD leng kan nei. Mipuite hianin one MLD ba kan hmang thiam lo. Chu chu enge sorkar thiam lo ami? Mipuiten an a chang kan hre lo, kan la hmang thiam tawk lo. Tin, veng hruaituten a him lo a ni te an ti. Tin, ka ka khingpuite ve khanin an kan compound ah ringawt tui an rawn dah a, tha laiah an an hmu mual lo te kha a rawn ti. Sorkar hianin 95% lai hian Chan min laksak amaherawh chu 5% maintenance, 5% contribution kha min phut a ni. Enge 5% contribution lai kha an hmuh hmei ni? Enge 5% contribution chu kan tih chuanin pipe connection a lo siam a nih chuanin kan inchhunga lut tura han siam mai te. Tin, tui a awm lo a nih chuanin a hun a hmun a a hun leh a hmun a zira inherem mel, tuikhura inbual chang te pawh awm tur alawm, enge kan inlak changkan viau ni, tribal kan nihna hi theihnghilh lovila, tin, ih enge tui ah sorkar hi a tha tawk kan rawn ti a ni, amaherawh chu sorkar hi hmasawn zel a tum, englai nge hmasawn a tumna lai, tui enge ah tuirial ah te pawhin si enge ah tuirial te ka tih mai lo hrethiam ula, ih enge. Plan hrang hrang te pawh a nei sorkarin ih eng enge khang hmalak te kha a tum mek bawk a ni. Tin, Pu Moderator, hei hi ka sawi duh eng nge Hraite kal chhek chhek artui hlawh hlawh tih mindset hi Mizo mipuite atang hianin kan lak kian a ngai a, Mizo mipuite hianin role kan nei eng ang pawhin fundamental rights chu lo chak mah se fundamental duties in a tih tur a hlen loh chuanin a awmzia a awm lo. Bawlhhlawh peih bawmin bawmna bawmin siam a, a dawpe dustbin te tih a bawma kan peih loh kha chuanin ka eng nge tu thiam loh nge mipuite thiam loh a ni. Zunin chawp chungchang te rawn sawi sorkarin a rawn din sak a tih fai chu tu tih tur nge mipuite chu chu fundamental duties kan tih chu ni lawm ni Pu Speaker. Tin. A tihfai kawng enge sawk pit te min siam sak a, bawlhhlawh peihna mumal a kan peih kha kan tih tur a ni. Nge sorkar hi bawlhhlawh thlenga chhar sak tur hianin kan la phut zawk tih hi ka khingpui te ngaihtuah zui tur atan hianin ka hnutchhia a ni. Ka lawm e. Aw, tawp lamah nia ngaihtuah tur thil rawn awm ta zel a, hnung ber tak tak atan Rosangzuala Hetim Lunglei Opposer lam atangin kan sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Ang sain ka thiante in sorkarin hma a la tha tawk an rawn ti mauh mai a. Lunglei lam kan thlir chu mahni lawkah tui a harsa em em a, tui lei tur tak ngial pawh a awm lo ni. Chutah chuan sorkarin hma a lak that tawk lo vangin chunglam sorkar a che malsawm ruah tui hmang a rawn thlen leh nge nge a nih kha. Kan tun dinhmunah hi chuan Mizoram hian Mosian thla leh lungpui atanga tui a vuak chhuah kha kan mamawh em em a nih hi. A nih tak a nihna takah chuan kan tui hal dang char pawh a reh hma hauhin kan tap te a hul a, kan lui kawr te lah plastic leh bawlhhlawh vangin sangha te pawn tui an dai zeuh zeuh ang tih tur alawm le Pu Moderator. Sorkar hmalakna hrang hrang Jal Jeevan Mission te an rawn sawi a, hei hi hmalakna chuan in teh meuh mai, mahse kan thupui i han en ila a that tawk loh zia tilang chiangtu mai a ni. In tinah in tinah hian tui connection mumal tak hi a la lut hauh lo mai. Zohana Bungli chang 14 ah chuan tu pawh an hnena ka pek tur tui in chu an tui hal leh tawh lo ang a ti a, mahse Mizoramah ve thung chuan tu pawh sorkar tui sem in chu an kua a tha lo ang tiang vel alawm le Pu Moderator. Zirchianna tam zawkah chuan kan tui hman a thianghlim tawk loh vangin natna chi hrang hrang malaria leh kawthalo te a hluar em em a nih hi. Tui chu an sem ngei e, a thianghlim tawk em tih zawk kha a ni lawm ni Pu Moderator kan ngaih pawimawh. Mark Twain chuan fiamthu ti takin ti hian a lo sawi a, Whiskey is for drinking, water is for fighting over tiin hei hi Mizoramah chuan fiamthu a ni thei hauh lo mai. Kan thianten sorkarin hma la tha tawk an tihna tuisem kawngah khan a thlum a al ei za thin. Nutling leh nutling sorkarin hma a lak that tawk lo avangin tuikhur tui kang nghakin an inbak kaih leh thin si a nih hi. Engvangin nge hmalakna hrang hrangah hian sorkar hian mipuite hi Mipuite leh ngo, Non-Government Organization, kan tih te hi a hmat theh leh thin ni. Hetah hian a that tawk loh zia a lang a, hmalakna tha tawk ni se engvangin nge faina hnatlang te hi a thawk a phit a neih kan ngaih. Pu Moderator kan thianpa kem lut ang chauh a ni, a kem luh lai chin a piang thar. Instagram leh Facebook vela post tur chuan sorkar pawh a thawk tha e, nikhat chhung atan kan lui te pawh a fim tha e, mahse a tuk lawkah hnawmhnawk fapa tlan bo ang mai in an rawn let leh thin. Mizoram faina kawnga sorkar hmalakna hi chu chhum nen tekin la a inhmeh viau awm e. Reilo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi en mai chuan a mawi a, mahse belhchian chuan bawlhhlawh hlawm khawm mai a ni. Thil tle thil tle leh mawi zawng hi rangkha chak an ni vek kher lo. Chuvangin scheme leh policy hrang hrang te pawh a langah chuan an thal tuk, mahse mipuite tan rangkha chak an tling chiah em? Benga hriatna mai hi a tawk lo, mit ngeiin kan hmu a ni. Lunglei atanga Aizawl kan rawn panna kawngah pawh kawng sir leh zun in vel te hi an en la, zun in pawh zun nan tak ngial pawh a tlak loin a tenawm a ni. Isaiah bungkhat chang sawmpar thu ah chuan insil la intifai zawk ro tih kan hmu a, kan Mizo thufingah pawh thawmhnaw tet aiin a bal a zahpui awm zawk thu kan hmu. Chuvangin kan hnam leh sakhua pawh hian faina hi a ngai pawimawh em em mai a, faina hi nikhat a hmalak a thlalak ringawt ni lovin kan nunpui tur zawk a ni, hun bi nei ni lovin Pu Moderator tih Sorkar chuan dan tam tak a siam, mahse hengte hi hmalakna tha tel lo chuan engmah lo mai a ni tih hi ka sawi duh a ni Pu Moderator. Dan siam ringawta bawhzui chuan si lo chuan dan sawm pek neia rangka chaka luan bawh sebawng no lim chibai buk nen khan a dang chuang em ni? Shakespeare thu hi i han sawi ve khang lang ta ila, Devil can cite scripture for his purpose a lo tih hi a va han dik tak em. Dan hrang hrang chu an lo siam a ni thei. Thuziak leh paper ringawta hmalak that hi a tawk lo. Pu Moderator, award te hian vantlang zun in leh ek in te an tleng fai thei lo a, mipui dang char hrawk a hnawn thei hek lo. Mathai bung sawmta 42 ah chuan miin tuisik no khat lek pawh a pek avanga a lawmman tur a chan loh tur thu a inziak. Kan sorkar hian chu tuisik chu a mipuite hnena Pe lova hma a lak that tawk lo vang hi a mi ni dawn leh Pu Moderator a lawm man tur mipui te rinna pawh hi a la hlawh chhuah zawh loh. Ka hma mi khan mipui zir loh vang te an rawn ti mai mai. Mipui te chuan kan aiawh turin sawrkar kan thlang tling tawh alawm. Rorel rorelna fawng chelh tu te an ni Pu Moderator engkimah fawng chelh tu an han pawimawh zia chu kan thiante hian kan thiante hian mualza vat a chem kha hmang ve ta se mualza an vat zo hian ka ring lo. Awle ti hian tawp kan khar dawn ang e. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha ka lawm e. Pathumna chu Opposer lam atangin Government Hrangpawna College din sawm kimi ni kut be kut ilo ben sak ang u. Debate lam hi chu pahnihna pawh hi rawn puang hmasa pawh ni ila pakhatna hi rinthiam ngaihna kha in nei dawn chuang lova chuvang chuan pahnihna ka puang leh ang. Pahnihna hi Pachhunga University College atangin Opposer, Vana khawngaih dawng zel i khawngaih in lo chho se kan lawmpui tak zet e. Tunah pakhatna ka puang dawn in inring em? Pakhatna chu Government Hrangpawna College, HC Larinfela. Kan vawn lawmpui tak em?